Awle milo ngaithla tute in zavaiin chibai ka rawn buk leh cheu a, in lo dam that ngei ka beisei a. Dam tha lo te kan lo awm anih chuan dam tha vek turin duhsakna sang ber ka rawn hlan leh hmasa che u a ni. Story ngaihthlak tur kan lo nei ve leh ta a, kan ngaihthlak zawh lamah ngaihnawm kan tih zawng a ni leh ni loh te kan lo sawi leh dawn nia aw. Zing dar rukah ka muhil tui lai ka harh hlawl mai. Ka harh chu ka kiangah ka pasal chu a lo mu reng a, tichuan ka tho a ka hmai te phih faiin bathroom ah chuan lutin kan intifai hmasa te te a. Tichuan pawnah tho chhuakin thingpui te ka va lum a, ka inngaihtuah harh phawt ang a, tichuan ka ṭham tho ang ka ti rilru. Tichuan thingpui te ka va lum a, ka fate pahnih pawh an rawn tho chhuak ve a, kan fate hi an lian ve tawh a, a te zawk pawhin class hri lai a zir ve tawh a, a u zawkin class five a zir bawk a, tiang chuan Lalbiakkima nen ka inneihna hi a rei ve viau tawh. Lalrinpuii ka ni a. Chutianga ka fate an rawn thawh takah chuan an thingpui in tur te ka buatsaih sak a, kim mai thingpui te an in a, an intihfel zawh hnuah chuan, Pawite, i pi te inah va kal ula, saum va dil lawk teh u, in unauin zing exer lak pahin tiin ka fate chu chhuak turin ka an chhuah theih dan tur kawng chu ka dap sak a, a chan chu a pa hauh hrep a, na deuh tek tawka tawngkhum ka duh avangin ka fate chuan hre lo se ka ti a ni. Tichuan, thingpui te an inzawt tak hnuah chuan an unau chuan keimah nu te, a pi te in lama kal tur chuan an inzui chhuak ta. Chutah ka fa te, kan fa te an chhuah ve leh ah chuan bedroom ah chuan lutin ka pasal Lalbiakkima mutui lai chu tho teh, tho nghal teh, nizanah khawiah ngei rih a? Aw, mi muttui lai laiin enge mawle, khawiah nge ka rih anga, hetah ka rih reng hi. Ka bula i riak lo tih hi ka hre chiang lutuk khatiang khan lem chan tum miah suh aw Lalbiak Kim. Tho nghal rawh! Tho rawh! A rizai sin lai chu ka hlim sak a. A mit nuai deuh nuah nuah pah chuan i van mak tak e aw. Ka nupui i ni a, i pasal ka nei a, i kiangah ka mu a. Nizanah ka rawn haw tlai deuh a, ka rawn haw ni ni lo muhil tui tawh a. Che chuan ngawi rengin tih harh che hlau em emin i kiangah ka rawn mu ve a. Enge a, enge i hriat a? Khatiang khan insawi thiam tum miah suh aw. Enge i nun dan phung hi tunah chuan ka finfiah ka hre chhuak vek tawh ania, office ah kan buai hna a tam hi i ti ziah a, mahse office ah in buai a ni ziah lo, buai chang chu in nei ka hria, mahse e office ah kan buai i tih zawng zawng ah hian in buai lo tih hi ka hre chiang tawh lutuk, office a hna buaina ni lovin thil dang buaipui nang hian i nei a, chung zawng zawng pawh chu ka hre chhuak vek tawh. Nizanah khawiah ngei riah? I van mak tak e aw, khawiah mah ka riak lo ka tih mawlh mawlh chu ti nuah nuahin inthiar tura intifai tur chuan ani pawh bathroom lamah chuan a lut zui ta. Choka lamah ka chhuak a, erawng ka bawl zui nghal mawlh mawlh a, nakinah chuan a rawn chhuak ve a, kan fate erawh chu an la rawn haw lo. Chutia rawn chhuak chu nizanah i riahna i sawi dawn nge dawn lo, thil hi sawi fel lo lo ka duh ania. Rilru hah rilru buai hmang ang reng reng hian min awm tir rei tawh lutuk a, ka tawh theihna hian a tlin tawh lo reng reng. Tunah chuan engkim ka finfiah ka hre vek tawh. Sawi rawh, sawi rawh. Chutianga i finfiah i hriat vek tawh liamah chuan enge ka sawi kher ngai chu? A dik tak chuan hei leh chen hi kan innei ve tawh a, min an khumin eng eng emaw hi min dawp na thu hi i sawi chhuak reng a. Ka sawi ang chu engatinge an khum ngai ai awm, engatinge dawp ngai ai awm? Hetianga pa ber i awm reng te chuan kan fate lo sei lian tur hmakhua te pawh hi ngaihtuah ve ta che. E, ka ngaihtuah lutuk, kan fate hi e ngaihtuah tak a ni. Kan fate mai ni lovin ka nupui nang pawh hi ka ngaihtuah lutuk che. Dawt sawi suh, min ngaihtuah ni la hetiang hian i awm lo vang. Tin sang nena in chungchang hi hre lo turah min ngai a mi a? Khawimaw thingpui chu min rawn thlit teh, ka thlit lo ang che, i duh leh nangmah khan inthlit ve rawh. I mak e mai, kan fate pawh hetiang tia hetiang tia an ni ve tawh a, hma lam hun an nei ve a, tin keini pawh hetiang hian theih tawp chhuah chho a, hmasawn zel tura ṭan kan lak a ngaih chhoh hun lai tak a, pa ber hetiang zawng ringawt mai a i khawsa hi chu hriatthiam harsa ka ti khawp mai. E, chutiang zawng chuan mawi ngaih dawn a, Dinsangila ni se i ṭhiannu ni a. Mahni thiannu te rinhlelh te chu a mak i mak ve ngawt mai nang pawh hi. Office ah kan thawk ho a, thil tih tur pawimawh a awm a, chutiangah chuan chhuah te chu kan chhuak dun thin ngei e. Mahse thil dang engmah i ngaihtuahna a awm ang kha a awm reng reng lo din sang nena kan inkarah hian. Chutianga insawi thiam a tum phet mai chu kei lah ka thin a rim ve tawh bawk si. An chungchang an chanchin hma daih atanga hriatna ka nei tawh a, mahse finfiahna tak tak ka nei lo. Mahse finfiahna tunah chuan ka nei tha tawhin restaurant pakhatah an chawl dun an thu dun lai. Ka hmelhriat, ka thiannu ti ila thiannu lutuk lo. Chu nu chuan thlalak min rawn hmuh miau a ni. Thlalak mai pawh ni loin video nen an inhuat loh hmel em em a, an inmelh dan, an tawng dan, an in en dan zawng zawng a, an karah eng emaw awm tih lah a chiang vek bawk si. Ka thinrim lutuk chuan ka thingpui inlai chuan amah chu ka theh ta thawt a. Chutah ka pasal Biakima chu a thutna atang chuan thovin, I van rap thlak tak e aw, i thingpui inlai kha lo sa viau phei siang chuan heng lai ka taksa hi a kang dawn tihna anih kha kha le. A sa viau lo kha ni e, i van neih pui ta anih kha, mahse ka hrilh ang che. Nang chu maw i taksa a lo kang anih pawhin ka lai i dul i awm bawr vel chiah kha a ni a, rang takin i ti dam leh mai ang. Mahse tunah hian kei hi maw, kei i nupui hi, kei hi i fate nu ngei mai hi, i tan theih tawp chu a hmangaih taka enkawltu che ngei mai hi. Ka thinlung hi engtik atang khan nge a kan tawih hria em? He ka thinlung chhunga mi alh sa em em hian ka taksa zawng zawng hi min ur thin a, a na thin teh mai asin. Hetianga zanah i lo haw har chang te hian mittui tlain nangmah hi ka ngaihtuah thin che a, nei e nangmah nena inthen ngawr ngawr hi ka hlau a ni lo, mahse kan fate hi kan fate fahrah an ni mai tur hi ka ngaihtuah vangin ka ngawi hram hram a, ka tuar hram hram a, ka tawng chhuak ngai lo. Mahse tunah hi chuan maw? A lutuk ta e. Chuan finfiahna ka neih vanga hetianga i hmaah pawh huaisen taka che ngam hi ka ni. Ka finfiahna neih hi i en duh em? Tiin ka phone chu kan khawih a, gallery a lutin video chu ka entir a, hei hi en rawh le. Dinsang nen ngei in ni tiraw? Chuan in inbiak dan, in inmelh dan, in inthut inthut dan te engkim mai a nih leh chhuak dun satliah ni ula, helai restaurant ah hian chawl dun satliah ni ula, Hetianga in ei tur momo te hi ka in bar e han tih kual vel te hi enge a tulna awm? Sawi rawh hei hi. Tiang chu hnenah in sawi fiah dawn a maw? Thinrim thei lo turah i min ngai a tiraw? Bakah thil engmah a hre lo turah hian min ngai. Mahse kei chuan hman atang khan ka hre daih tawh. Mahse a sim ve mahna le rei lo te atan a lo kawp ve a niang tiin rilruna leh thinlung chhungril kang hluah hluah chung pawhin ti hian ka tuar hram hram zel a. Mahse. Tunah chuan maw a tawp a ni ve ta. Ka theihna chin, ka in adjust theih chin a thleng ve tlat tawh mai. Sawi rawh tuk inah hian sawi fel ang. Dinsang nge kei hi min thlan dawn. Sawi chiang rawh! I mak e mai. Khawnge naupang an duh duh na an awm ang chu. I mak min la ti ngam a maw? Mak chu nangmah zawk hi ni lawm ni? Mak thang ni e ni sawi sawi kha dik chiah. Ka thiannu ngei ka ringhlelh ka rinhlelh ngai hle. Ka thiannu avanga rilru na a ka awm ngai hi a na ka ti asin. Tin, ka pasal luh tak hian ka thiannu ngei lakah tiang hian min han bum duh a ni a maw? Sawi rawh, ngaihnam min dil dawn nge i duh zawk i thlang dawn? Chutih lai tak chuan thenawmnu chawhmeh min pe tur chu a rawn kal a. In tho tawh maw? a rawn ti chu kei pawh chu ka ngawi ta. Tichuan thenawmnu chuan, Khanghu, bai, min rawn suh a. Ente u ruah tui tla tawh mahse la kan khang hu hi chu a danglam ve tlat a, a tui ve tho a nia. Chuvangin lo ei ve mai mai teu kha. Ruah tui a tlak avang hian uih zual viau turah hian kan lo ngai thin a mahse ni miah lo. Ruah tui tlak khan a uih zual lutuk te pawh hei lo tleng fai zawk a lo ni. A tuina a la bo miah lo a nia tiin dawhkanah chuan bowl pakhatah chuan a khang hu min rawn chhuah chu a dah rawk rawk a. Tichuan chaw kan ei dawn tawh sia ka kalsan mai ang che u. Tukin chu. Kan naute ho chhuah hman ngai a, chaw ei hma ngai tlat mai a ti a chhuak leh ta mai a. Biakkima erawh chu a ngawi run mai. Enga ti nge a, ka zawhna chu min chhang ta che. Chhan harsa i va ti awm ve a. Sawi rawh, Dinsang i nge kei Rinpui hi min thlan zawk dawn, i duh chu thlang la, i duh lam lam zawkah chuan i rilru leh i ngaihtuahna, i thinlung zawng zawng pe ang che. Dinsang i thlang anih pawhin kei chu ka kiang mai ang, mahse hetiang reng reng a, Rilruhah leh thinlung chhung kang so bawrh bawrh reng a, hringnun hun leh ni te hman reng hi ka peih tawh lo, ka kham zo zai tawh lutuk. Hetiang chuan ka thinlung mai ni lovin ka chuap te, ka pumpui te, ka kal te, ka lung zawng zawng te hi an kang kai dah hlauh ang e. Chutih hunah chuan ka fate tan hian kan fate tan hian nu tih tur ka awm tawh dawn si lo. Chuvangin he ka thinlung chauh a kan lai ngei mai hian ka fate tana nu tih tur ka la awm lai leh ka fate ngaihtuah thei ka la nih lai hian engkim sawi fel ila tichuan tifel ang kan inkar thu hi. Chutah Biakkima chuan i va han mak buan buan tak e aw. Chutah Biakkima chuan duh ka thlanna chhan tur pakhat mah ka hre lo e. I pasal ka nia ka nupui i ni a, kan fate nen ti hian kan awm ho a, hei hi hei tluka hlu hi awm hleinem. Ani chu chuan enga tinge hetianga min rinawm loh san a, zanah pawh vawi engzat nge i rawn haw lohna ni tawh? Zan khua khua hian office ah hna in thawk lo tih hi e, ka hre chiang lutuk chuvangin hetiang em em a lem lutuk a inbum tum reng mai hi chu e ka kham zo zai ta a ni e. Chutianga duhthlan tur zawk hre si lo. Mahse, min kawp reng dun. A ni nena min kawp reng a. E kha tawka ni lamai kal a, i pan reng dawn tho a nih chuan ka inthiar fihlim mai a ngai dawn a nih chu. Ka ti chu Biakima chuan, E e e, chutiang zawng zawng te a, chu nang hmeichhia hian ka vo em min ti ve khang lang a lo. Ka vo che a nih loh chu, thu dik ka sawi a nih chu. Kei a vo phak pawi ni hleinem, min vo a nih kha. Khatiang te min han vo khang lang le. Chutia ka ke ngaihawm peih tawh lo, ka bula i khawsa peih tawh lo nihna chuan i duh leh neih zawng zawng la la chhuak vang vang la ni mai alawm. Biakima chuan a ti zui ta. E, a tha e. Tichuan duh chu i thlang fel ta a ni maw? Dinsangi ka duh zawk e, han tih dawt mai chu i hreh ve deuh a nih kha tiraw? Mahse tikha chuan i duh i thlang fel ta a ka ngai e. Eng pawh ni rawh se, kan fate lo hawng se la, tukṭhuan te han ei la. Engkim vawiin ni la la hian kan ti fel vek dawn nia. Engmah hi tawrh ka peih tawh lo a, engvang nge a thlawnin ka nat ang a, engvang nge rilru hrehawm reng reng a ka hun ka hman ang. Chutah Biakima chuan a that chu office ka kal ang a, lo inti fel vek ang che. Tlaiah ka lo haw hunah chuan he inchhungah hian i hmel ka hmuh tawh loh ngei ka beisei a ti zui ve ta bawk. Tichuan kan fate an lo hawng a. Ka pasal Biakkima hi sorkar department pakhatah hna a thawk ve mahse an hna hi a nghet lo a ni thung a. Chutiang chiah chuan ka thiannu Dinsangi hi a thawhna department ah thawk ve in Dinsangi pawh a nghet lo ve tho a ni. Kerawh chu naupang enkawl te ngaia inchhung enkawl te ngaih bawk avangin sumdawnna ka phak ang tawk tawk leh ka theih ang tawk tawka ka lo ti ve bek bek tih loh chu engmah ka thawk lem lo a. Mahse Pathian zarah hna te han tlawng ve in eng eng emaw thawh te chu han tum ve ilang chuan private sikul vel angah te pawh han thawhna tur chu kei pawn ka hmuh ve mai ka ring. Pawl 12 chu ka zo ve a, mahse pawl 12 ka zir lai atanga Biakima nen hi inngaizawng kan ni a, tichuan pawl 12 ka zo a, inruk inneih a duh tak tlat avangin lo inngaizawng a lo induh ve ta na nana chu thutlukna ka siampui a, ka zirna pawh chhunzawm lovin Hetiang hian ka nei a, mahse chutianga amah avanga ka hma lam hun ka career pawh ngaihtuah lek lova thutlukna ka siamna zawng zawng pawh chu tunah chuan a thlawn an chang zo dawn ta a nih hmel. Tichuan office a kal hlan chuan kan fate sikul ka kal tir a, an ni erawh chu an rawn bang hma thin a, tichuan ka lo insiam sa vek a, engtin nge ni ang aw, kan in lamah ka fate pahnih nen ka kir dawn chuan. Mote kan lo nei ve tawh bawk si a, a inthlahrun awm bawk si a, ka ti rilru a, ka ka nu hi chu a la dam a, ka pa in min dampui tawh lo va, kan in lamah chuan ka nau mipa leh a nupui an ni pawh fa pahnih nei ve tho an ni a, tichuan chumi nau leh kan te ber mipa a la awm ve bawk a, chuan chu kan inpui lama khawsa an ni a, engpawh ni rawh se keimahni inpuiah lut phawt ila ta tang chuan inluah tur te zawng ila. Tiang chuan mahni a intunnun ve ka tum mai angai ni. Ti rilruin ka thiannu ka phone a, engpawh ni se hei kan chhungkua kan buai a, kan keh darh dawn tlat mai a, hna te pawh ka mamawh mai thei a, min lo ngaihvenpui dawn nia ka ti a, e ngaihvenpui teh reng mai, ka dawrah hian a rawn thawk ve nga ni mai alawm tih a ni lah chu a lo nui mai mai a, chutin nui mai mai teh suh, hna tak tak ka mamawh dawn a nia, aw hei hna tak tak alawm. Tunah chuan customer kan ngah tawh lutuk a, engzah nge hlawih duh a, hlawh tha deuh ka lo siam sak dawn che nia. A dik tak chuan e, in pa hi a ler bawk si a, chuvangin nia, bansan la, inthen ula tikhan fate enkawl mai mai te chu harsa hleinem, hei kei pawh ti hian ka ni thlawi a, thingpui dawr ti hian ka siam a, a nuam lutuk zalen deuhin ka awm lo ti zui nghal mawlh mawlh mai bawk si. Tichuan ka thawmhnaw zawng zawng nen chuan ka lak chhuah theih ang nen chuan thawmhnaw inla chhuakin, Kan inpui lam chu ka pan ta. Ka leh chen kha ka tuar ve tawh a, a nun sim a tum lo. Zu in chhing bawk si, chu mai pawh chu ka tan chuan thinrimna a ni a. A hma in zu in ngai lo a, kan inneih hnuah pawh in tur a ni lo ka ti a, ka in dawn lo a ti vek a. Mahse, zu in a ching chho a, zu in a chin chhoh atang chiah hian a ni ler lampang zawng pawh a khawsak chhoh tak ni. Bakah ka thiannu. College ka kalpui ka thiannu ve em em Dinsanga nen kher mai an lo inkawp chho ta bawk si nen. Tichuan kan inpui lamah ka thawmhnaw ka va dah rup mai chu ka nu chuan mak a ti viau nain. Mahse engkim kan hrilh fiah a, engatinge chutiang ka chu i va zep thei ve a ka nu chuan a ti a. E ka nu, ka zep theih vang pawh ni lo. Ka tuar anga ka tuar chhuak ang ka ti ve a. Bakah kan fate hmakhua ka ngaihtuah vang te pawh a ni ve bawk. I e, ani hi ka hmangaih em em a. Ka hmangaihzia leh ka duhzia chu a hre chiangtu i ni a, mahse ka hnu tunah chuan tiang hian thutlukna ka siam mai a ngai ta nih hi. Min hrethiam mai teh ka ti a, ka nu chuan e puitlingin chutianga thutlukna i siam a nih te chuan a i tuar thei tawh lo nih na chuan keini a tuartu leh hretu leh hmutu kan ni ve si lo va, i thu thu ni mai alawm ka nu pawh chuan a ti a. Tichuan kir lehin kan fate sikul ban hun chu kan nghak a. Tichuan kan fate sikul bang nen chuan a pa office rawn bang chu kan lo nghak. Tichuan a pa office rawn bang chu a rawn rui haw kher mai. Zingkarah kan boruak fel lo tha lo sa nen harh fimin min hmachhawn ngam lo te pawh a ni ang e. Chutah Biakkima chuan Rinpuii office ka rawn haw hunah chuan tlaiah chuan ka rawn ban hunah chuan i hmel ka hmuh tawh lo. Ka beisei ka ti khan lo mi? Ka thusawi kha i hre tawh lo mi a? E, ka hre chiang khawp mai thusawi kha. Chuan hei, ka thawmhnaw te pawh ka lo la vek tawh e. Mahse kan fate chungchang hi kan sawi dun a ngai a. Chutah Biakima chuan eng nge sawi dun a ngai? An mahni khan awm duhna zawt la, ka bulah ngei bulah an awm duh zawt la. An duh duhna a ni mai alawm. Ka bulah an awm duh leh an awm ang a, i bulah an awm duh leh an awm ang a. Tichuan kan nupa chuan an awm duhna kan fate chu kan han zawt a. Mahse kan fate pahnih chuan ka nu bulah an tih tak ve ve ah chuan tichuan kei pawh chuan ka hruai a. Tiang chuan kan inthen chho a ni ta. A hnu lawkah bungrua te kan la a, engkim mai kan ti fel a. Tichuan ani pawh chu Dinsang nen chuan inkawp zuiin Dinsangi ka thian tha ve pangngai nen pawh chuan hmelma kan ni ta ringawt mai. Tichuan tih tur mai ka hriat loh bawk si avangin ka thiannu thingpui dawr lamah chuan kei pawh ka thiannu tawiawm chuan kan thawk ve a, hlawh te min siam sak ve in. Nikhat chu Dinsangi leh Biakkima te chu kan thingpui dawrah chuan an rawn lut fuh hlawl mai. A chungah min rawn hmu thut mai chu Dinsangi chuan kal teh hetah chuan chawl lovang tiin a pawt leh a. Ka thiannu chuan aw lo kal rawh u lo kal rawh u enga ti nge a helaiah hian tumah hlauh awm awm hlein em lo kal rawh u a lo ti a. Biakima ve thung chuan chawlh tur chuan a ti ta tlat a niang chu a hnuah chuan a rawn lut ta nghe nghe a. Tichuan an ni an rawn luh ve leh chuan a ruah sur zui a, customer dang awm bawk si lo nen chuan an duh te chu kan va zawt a. An hmelah chuan an inthlahrung deuh tih chu ka hria, mahse inthlahrung lo leh min zah vak lo anga lan phet chu an tum a, inthup hram hram chu an tum ve viau mai. Counter lo lam zawngin hnungchhawn zawngin Dinsangi zawk chu thu a, Biakimal zawk chuan counter lam a rawn hmu thei a. Tichuan, kitchen lam atang chuan an eitur chu ka chawi phei a. Sache kan lama plate hnih leh paratha te nen. Tichuan paratha chuan dawhkanah chuan kan hung hmasa a, sachek plate khat ka hung thla. Sachek pakhat ka hung thla leh tur chiah chu ka che sual lui der a. Tichuan Dinsangi chu a hnung lam atang chuan sachek chuan Ka leih ta. Ka tih lui ka tum lawk reh vang reng a ti ka ni a, mahse tihpalh ang deuh chuan awi ka tihpalh lutuk tiin Tinsangi chu a kawr vel chu ka ben sak nawk nawk a, chutah ka thiannu chuan aw kha khalai khei hemi hian khalai pawnchhe fai khan hruk sak rawh hruk sak rawh a rawn ti a, dawhkan hrukna pawnchhia chuan a kawr chu ka hruk sak chu Tinsangi chuan min dek suh hawi lo lutuk ringawt mai ka hria alawm khatianga han chet sual vel kha. I tih lui anih kha, i tum lui anih kha. I pasal hi e, ka chhuhsak che vang khan min hua a ti rawh. Vawiinah hian inthlahrung turin min duh viauin min beisei viau mai thei. Mahse ka inthlahrung dawn miah lo. Chuan khatianga i tih avang te khan maw i pasal hi ka thlah dawn a mawi te lo tiang i a teuh lo mai. Tinsangi chuan a ti a, E khai, DS, i duh ang angin awmpui rawh. Tunah chuan maw ka hnuchhawn tawh, ka hnungchhawn tawh. Kan inthen fel hmak tawh, i duh ang angin awmpui la, i duh ang angin lo ti ang che. Hmeichhe huaisar tak leh hmeichhe mak tak zawng i lo ni e. Kan inkawm thin lai college kan kal ho thin lai atang reng khan chutah Dinsangi chuan college a, nang hian college i kal lo kha, khanglang a che, i hriatna te hi i lost zo tawh nih kha, in pa pawh hian lo iai lo che, chi zia zang pawh lo nih loh hi, bakah tuna i chet dan te kha e a thing tak zet. Chutah ti hian in han inthen heng tiang lai restaurant helai thingpui dawr chhe te ah hian i thawk ve a, la zei lo em em zui leh nghal enteh ka hrilh ang che. School kan kal ho kha chu maw class two nih kha higher an ti college an ti lo kha tiang chu. Aw tun ang lai chuan college an ti vek tawh alawm tih chuan ka nui liam mai a, Ladinsanga chuan khatiang kha nui liam mai suh aw, ka thawmhnaw emaw na to zia hi i hre lo nih kha, khatianga nang ni sa chek rim chhe lutuk a i rawn leih vel le, a that loh chu i thawmhnaw man to tak pawh kha he ka pasal hlui ka ex husband hian a lei che a ni ngei ang tiraw? Chutah Biakkima chuan Rinpui duh tawk rawh, kal chawn tawh rawh. Ka kal khawp ang, kal sawn tawh rawh min ti lo pawh ni la, ka kal khawp ang, engah nge inkiangah hian ka din reng ang le? Ka tan hmuhnawm leh thlir nuam tak pawh in ni hleinem, chhe dun ve ropui sia e, chhe dun programme in hmang a nih kha tiin kei pawh chuan ka inher ka kalsan ta. Kan inneih hnuah khan a rei lo te chu college ah khan admission tiin ka kal ve ngei alawm, mahse ka kal zawm duh tawh lo ka tih avanga kal zawm ta lo kha ka ni a. Chung velah pawh chuan Dinsang te nena inhria kan nih pawh 12 pawh kan zir ho ngei a, college ah pawh kan kal ve zawk dai ve zawk lai khan kan inhre hman, kan kal ho hman reng bawk a ni. Ka thiannu bul ka va phei chu ka thiannu chu a lo nui a, i ti thiam khawp mai, loh tur a ni lo a, zah tur a ni miah lo, tiang hmeichhe nasa lutuk a hrim hrim a, i thiannu in thiannu ve tho a ni bawk si a, a mak hle mai. A lo ti a. Ngawte tunah hi chuan e, ka thian ang pawh hian ka en thei tawh lo a, ka en tawh dawn bawk hek lo. An hma lam hunah hian hlim tak hian an nun hi an hman zui zel hi ka ring bik lo reng reng ka ti a, kitchen lamah chuan ka luhsawn ve leh ta. Ka va chhuah leh chuan anni pawh chu an lo chhuak tawh a, ka thiannu chuan an lawm lo khawp mai. Mahse kan customer te nih angin a pawi hle mai. RP, thawk thang lo. Tunlai chu i awm awl em mai, min rawn pui ve teh ka ti avangin a rawn thawk ve a, a che sual palh ta bawk si a, tiin thupa kan lo chawi kha ka thiannu chuan a ti a, eng nge thupa pawh i lo chawi duh? I chan tawk chiah nih kha i lo ti hrep lo nia ka tih chu ka thiannu erawh chu a nui thung. Tichuan ka thiannu dawrah chuan engmaw chen chu kan thawk chho zel a, tichuan ka fate pawh kan inpui lamah chuan han awm rih a, Tichuan, a hnuah chuan Singapore lamah kal theihna chance a rawn inher chhuak ta hlauh mai. Chutianga Singapore lama housemaid tura kal theihna kawng a rawn hawn ta a rawn inhawn takah chuan kal ngei chu kei pawh chuan tha ka ti a, ka nu ka rawn a, ka nu in min rem tihpui bawk a. Tichuan, ka loan rulh chhung zawng chu inpui lamah chuan ka fate pahnih pawh chu an lo awm a. Loan ka rulh zawh atang chuan inpui atanga la chhuakin ka fate pawh hostel ah ka awmtir ve ta thung. A dik tak chuan tun ang laiah chuan ukil te ruai ila court lamah kal ni ilang chuan ka fate enkawlna tur sian chho hi a chan ve tal chu a pa Biakkima hian a tum ngei ngei tur a ni a, mahse ka tianga tih buai vel kha ka duh lo a, ka tum bawk hek lo. A ni tel lo hian ka fate hi ka enkawl sei lian tur a ni tih rilru ka pu ve tlat thung. Tichuan Singapore lamah chuan kei pawh chu kan awm chho zel a, communication lamah te hma ka sawn phah zel bawk a, ka theih ang angin tawng te ka zir a, thil zir theih tur ang eng eng emaw chu ka hun awlah chuan ka zir ve zel a, ka awmna te an felin kan in close em em bawk a, tiang chuan ka fate pahnih pawh hostel ah chuan tluang takin ka dah chho ve thei ta zel a. Tichuan Singapore lama ka hnathawhna housemaid a ka hnathawhna kan contract te a lo zawh takah chuan hetianga ram hla lutuka awm reng mai ai chuan tiin India rama hnathawhna tur zawng teh ang ka ti a. Tichuan India ramah lamah hna thawhna tur kan zawng a, hotel lamah te kan ti a, mahse hotel lamah experience ka lo nei chiah bawk si lo a, mahse reilo te i zir lawk ang an ti a, senior tawh lamah nutling ni tawh hnuah hotel lamah te pawh kan thawk ve leh lawp lawp a. Tichuan kan hotel, ka hotel thawhna beauty saloon beauty parlour chungah chuan zir chawpin thawh theih te lo neih hmel takin tiin hotel ah rei tak ka thawh tawh hnu leh chulai beauty parlour neitute nen pawha kan innel fel tawh hnuah chuan kan zawt ve a, tichuan an nin e i thawh duh phawt chuan an lo ti a, min lo duhsakin ka dinhmun te kan hrilh a, chutianga hotel a thawh ai chuan beauty parlour a thawh chu Nakinah Mizoram lamah te pawh ka la hawng ve leh duh mai thei a tiin beiseina sang tak nen bul kan tan ve in training pah chung chuan kan thawk ve leh ta a. Tichuan reilo te kar lo ah chuan thil te ka thiam ve takah chuan staff pangngai angin kan pi pawh chuan min chhawr ta thuai a. Chutianga kum fe te lo liam tak hnuah chuan Biakima leh Dinsangi chanchin te pawh chu ngaihven em em lo mah ila thenrual tha te atang chuan eng engemaw ka hre zel a. Anni pawh chu an innei a, mahse fa pakhat an neih hnuah chuan ka laka min rinawm loh san ang chiah khan Biakima pawh Dinsangi chuan a lo rinawm loh san a lo ni a. Mahse chutianga midang a um san hnuah chuan Biakkima ve thung chuan nupui dang nei ve leiin amah ai up daih mai, nutling tawh, a fate pawh puitling thuau tawh, nutling chu nupuia a nei ve leh tih te kan hre zel a. Tichuan khei erawh chu ka thawhna beauty parlour lamah chuan ka thawk zel a, Mizoram lamah dawr mahni a hawn ve tum chuan theihtawp ka chhuah a. Tiang chuan ka fate pawh hostel lamah kal tirin Pathian zarah zirna lamah ni pawh an tluang ve phian a. Mahse chutianga na tluang te a tha te a ka thawh chhoh lai chuan kei pawh ka hriselna lamah harsatna ka tawk chho ve leh ta tlat mai. Migraine natna chuan min tibuai ve a, luna thei lutuk nasa tliah mai pawh ni lovin min tihbuai takah chuan ka hnathawhna beauty parlour lamah pawh chuan thawk hlei thei lovin ka awm a. Tichuan, ka fate hostel-ah an awm bawk si a, pawisa thawh chhuah a ngai bawk si nen rilru hah deuhin ka awm a. Mahse, natna dang ten min han tlak buak leh a, migraine mai ni loin pumpui ulcer nasa lutuk te ka nei chho ta a. Chutiang a nih takah chuan thawk thei lovin kan in lamah haw lo thei lo dinhmunah ka ding ta. Tichuan, in lamah Mizoramah kan hawng a. Tichuan theihtawp chu en kan in enkawl a, kan in lamah lah maute kan lo nei tawh bawk si a, fel viau mahse inthlahrunna a lo tam ve tawh bawk si. Chu bakah ka unaupa ka nuṭapa ber lah hi sum thawk chhuaktu ber a ni, ani pawh hi sorkar department pakhatah hna a thawk ve a, zu a in nasa a, ani pawh hi an nu kan monu ngei pawh hian a rilru hana te hi ka bulah hian a sawi ve thin a. Ani lah hian mi hi ka unaupa ber lah hian mi hi a mil vak lo em em mai bawk si. A nupui nen erawh chuan kan inmil zawk em em a, mahse amah zawk hian min mil tlat lo. Ka nu lah in a tan tlat bawk si a, tichuan a tawpa tawpah chuan kan in enkawl dam deuh a, phai lamah hnathawh tur zawng leh teh ang ka ti a, call center lamah hnathawh tur te kan zawng ve leh a, Pathian zarah ka hmu ve leh ta hlauh mai. Tichuan keimahin in ka luah ta a. Chutia call center lamah India ram chhungah kan thawh takah chuan ka fate pahnih pawh chu phai lamah chuan ka la thla ve ta a. Tichuan ka fate enkawl nana tiin theih tawp chhuahin hrisel lo leh insawisel chung chung damdawi hlena in enkawl reng chung chuan kei pawh kan thawk zel a. Kum te a lo vei ve zel a, anni pawh an lo lianin an lo puitling ve zel a. A tawpah chuan ka fa u zawk a hmeichhia zawk chu Pawlsawm a lo pass ve ta reng mai. Chutianga Pawlsawm a lo pass takah chuan Hotel Management lampang chu training mai la tha in ka hria a ni loh chuan ka hriselna te tha bawk si lo a, hetiang ringawt mai chuan nakinah inzirna hau tak chho zel dawn a, lo enkawl thei lo palh ta cheu la a buaithlak dawn em mai ka ti a ni pawh chuan a pawi a lo ti lo. Tichuan Hotel Management chu an zir a, thlaruk course ka zirtir a. Tichuan hna ani pawh chuan five star hotel ah rang takin awlsam takin a hmu ta mai reng bawk a. Chutianga ka fa u zawkin hna te lo thawh theih takah chuan kei pawh thawh rim lutuk te lo ngai lo ta bawk a, kan zia awm chho ve dawn ta. Chutianga ka fa u zawkin hna a lo thawk ve thei a, kan zia awm ve dawn ta tih a rilru hah zualpui te a zia awm chhoh mek lai chuan ka nau kan te ber mipa bike ah a accident a. Tih thu min rawn hrilh thut mai. Mahse Mizoram lamah chuan han haw chhoh kan tum a, ka haw daih mai chuan ka fate pahnih hi buaipui an ngai bawk si a, chuvang haw lo phawt mai ang tiin ka haw lo a, mahse pawisa ka nei ang ang te chu kan thawn ve a, tichuan ni pawh damdawi in lamah te enkawl niin a ke ruh a tliak a, kal tha leh tur chuan hun fe a duh ang doctor te lah chuan an ti a, a van buaithlak tak em. Tichuan ka fate zawk a mipa zawk pawh Lehkha zir chho ve zel a, a u chuan a nih erawh hi chu sang tak lehkha zir chel a, sorkar hna tha tak thawk thei turin nu buaipui ang a ti a. Tichuan ani pawh chu theihtawp chuin kan han buaipui chho a, mahse a putea chutiang enkawl lo ngai bawk si, ka u ber lah zu a in nasa bawk si a, loan te kan la nasa an lo la nasa bawk si nen ka nau enkawlna tur chu pawisa kan thawh chhuah ve reng lo ngai bawk si a, kan duangin hma kan sawn hlei thei lo va. Tichuan nikhua lo rei zel a, ka fate zawk a mipa zawkin Pawlsawm a zir ve lai chuan ka pa, ka nu, hrisel lohna intlak buakin ani pawh damdawi in lamah enkawl a ngai ta hial mai. Tichuan ka nu damdawi in lamah enkawl an ngaih takah chuan, E, i pi chu keima'n ka enkawl loh chuan ka ti a, Ka ute ho lah an buai hlawm bawk si a, ka fate bulah chuan Mizoram lamah ka hawsan che u angai ti hian lo in enkawl mai rawh u ka ti a, tichuan ni pawh anmahni chuan an theih ang angin an lo in enkawl ve a, ka nu enkawl tur chuan Mizoram lamah ka hawng a, chumi tum chuan ka nu chuan vanduai thlak tak maiin min boral san a. Chutia ka nu boral takah chuan Biakkima kan inah chuan a rawn lang ve hlawl mai. Biakkima nen kan inhmuh chu beloa kal pelh ka tum a, mahse ka banah Biakkima chuan min manin engati nge min be miah lo a, khatianga min induhkhum kha i tum a, tun hma ang kha ka ni tawh lo nia aw, tunah chuan ka insiam tha tawh a nia Biakkima chuan a ti a, I insiam that leh i insiam that loah ka buai lo, tun hma ang i nih leh nih loah ka buai lo, tunah chuan ka tan chuan ka hmelhriat loh mi angin awm tawh rawh. I hmelhriat angah pawh min ngai duh tawh suh. Nang nena kan inkarah hian e, engmah inzawmna a awm tawh lo. E, khatiang khan mawi ti dawn a, i fate pa ka nih hi i theihnghilh ta em ni a? Tunah hian court ah te kalin ka fate hi ka chan tur an ni tiin buaipui kual vel duh ta ilang. Ka fate kha kan fate kha i hnen atang hian ka duh chuan ka la hmak thei tih hre ta che tiin Biakkima chuan midangte hriat loh phak loh tur chuan min vau ti tih a. E, khatiang khan min han vau vel a lawh a, i duh dan danin i khawsa a. Keini nufa min ngaihtuah zuina reng reng nei lovin, bakah ni e, i ngaihtuah zui tur pawh kan ni bawk hek lo a, i ngaihtuah zui pawh kan ngai bawk hek lo. I duh chuan court ah chuan kal ta che, High Court ah pawh kal ta che, Supreme Court ah pawh kal ta che. Anmahniin an duh leh duh loh te pawh court te pawh chuan an dah lal ve tawh mahna le. Tunah hi chuan e, nang hi an pa i ni tih hi an rilru ah chuan an la hre ve mahna. Mahse ka pa ti a, ko tur che hian maw i lo beisei viau anih pawhin anni chuan harsa an tih tawh ngei ka beisei. A chhan chu Kum a liam tam ta, ka pa tih an ka atanga an sawi rik lohna hi. Tunah chuan ka pa tih pawh hi a ka an ka atangin a ri ngai tawh bawk si lo va, thiam pawn thiam tawh dawn emaw ni? Ka ti chu Biakkima chuan, Khatiang khan awm hlek suh aw, i fate hian kei an pa hi min theihnghilh turin i lo fuih thin a ni maw? Chuti eng zawng chuan i lo zirtir thin a ni maw? Ngawi teh khawi maw? Khawhar lusun rilru mang ang buaia kan awm lai laiin hetiang hian min tibuai turin rawn kal hlek suh. Hetianga min be buai tur leh min ti buai tura i awm zel dawn anih chuan vawi khat mah rawn inlan tawh suh, kan mamawh lo che. Chutah Biakkima chuan, E, khatiang khan min ti suh aw, mak pa chetin mak pa tih tur ang kha ka ti ve vek ania aw. Enge i lo tih ve? I lo chet ve pawh tul hleinem, nang lo kha che tur an tam lutuk. Chutah Biakkima chuan a reng reng thu ah, I van che lo tawh ve a, i nuthlawi hi i che lo tawlh tawlh mai, bakah Vairamah te i awm thin tih te ka hria a. Hnam dang ngaihzawng te hi i lo nei te hi nia nga emaw? Chung leh nghal phei chu i sawi tur pakhat mah a awm lo. Ka duh leh sawm pawh ka nei anga, ka duh leh ka nei lo ang, ka duh dan danin ka khawsa ang. Ka chungchang thu ah hian sawi tur sawi theih pakhat mah i nei tawh lo. Khawi maw? Min ti buai lo teh tiin ka kalsan ta. Tichuan ka nu boral atanga kar hnih a liam ang tihah chuan kei pawh phai lamah ka chhuk thla ve leh ta a, ka fate pawh A te zawk pawh pawl sawm lai te lo zir ve tawh bawk a, lo in enkawl thei ve tawh khawp mai a. Phone in kan inbia in chanchin kan inhrilh reng a. Thei ni se chuan a pi boral ah te pawh anmahni zawk pawh rawn kal se ka duh viau a. Mahse u lah hna ah buai si, a nau lah a zir laiah taimak chhuah ngaih lai tak a lo ni bawk si nen a rawn kal thei lo va. Tichuan kum tawp a lo ni a, Paul sawm result te a lo chhuak a, ka fapa pawh van neih thlak takin Matric chu Dil Singh Sona a rawn pass ve ta hlauh mai, kan va han lawm tak em. Ka pasal a nu leh pa te inpui lam an chhungte lam nen hian kan inbe pawp em em lo a, mahse chutianga ka fapa in result tha leh lawmawm tak mai an neih takah chuan a pi te hi hrilh ve reng reng ang ka ti a, kei pawh chuan kan hrilh ve a. Tichuan a pi te ka pasal nu leh pa te chuan A lawm nana tiin cheng sang nga lai mai min rawn thawn a. Biakima leh a nupui nutling pui tawh a neih pawh chu an lo inthen leh in a ni pawh chu in lamah inpui lamah a lo tal vel mai mai tih te a nu hnen atang chuan ka hria a. A nu chuan chumi kan inbiak tumah chuan a pawi khawp mai khang hun lai kha han ngaihtuah kir hian ka thin hi rim lutuk a e, rilru hi a na vawng vawng mai a. Keini lah khati lai kha kan dinhmun that loh lai tak mai lo ni bawk si nen an inngaihsak zui theihna kha kan nei bawk si lo a, aa i pa nen pawh kan inthlahrung lutuk a tiin Biakkema nu chuan a inthlahrun thu te a sawi zui ve luam a. Tichuan rei lutuk inbe lovin kan duh tawk ta. Tichuan theihtawp chuan kei pawh call center lamah chuan ka thawk chhunzawm ta zel a, ka fanuin a lo thawk ve bawk a. Tichuan ka fapa zirna chu theihtawp chuan kan buaipui a. Sang tak zira sang tak hna thawk ngei thei turin a awin a duhpui bawk si nen. Call center lamah chuan zan lamah kan thawk a, chhun lamah kan chawl ve thung a. Chutiang a nih avang chuan nikhat chu chhunah ka mu zo chu kan bazar teng tiin ka insiam a, chawhmeh lei tumin. Chutia ka insiam lai mek chuan ka phone a lo ri a, Mizo pakhat chuan min rawn call in, Hei Mizo hmeichhia pakhat, chutah kan piah lawk a, kan veng piah lawk a, damdawi inah khan an accident a, chu chu nikhua hre lovin a awm a, chu chu damdawi inah khan an dah a, Mizo a ni tih chiah an hria a, chu chu lo ngaihven turin hei welfare hruaituten min rawn ti a, inveng hnaih a ni bawk si a, engpawh ni se a chanchin lo va ngaihven hmasa teh u an ti a, kan va kal dawn a mi i hman em? a rawn ti a, a bazar turin ka lo inpuah chah a, bazar pah te pawh chu ni mai ang chu ka rawn insiam peih anga kan kal nghal mai dawn nia ka ti a, tichuan Mizo nu ka thiannu nen chuan Damdawi in lam pan chuan kan kal ta. A hming ka zawt a, a hming pawh ka hre lo, Mizo pakhat an ti ringawt a, hmeichhia a ti a. Tichuan damdawi in lam pan chuan hmanhmawh tak chuan kan kal a, traffic te a lo zam leh titih bawk si nen rilru hmanhmawhna duh khawp mai. Damdawi in kan va thleng a, a awmna an dahna vel te kan han ngaihven a. Tichuan nakinah chuan kan zawn fe hnuah chuan kan va hmu fuh ta. A hmel kan hmu chiah mai chu ka phu deuh zawk mai. Tu dang mah ni lovin kha ka thiannu. Ka pasal min chhuhsaktu leh chapo taka min tawngkhumtu Dinsangi ngei mai kha a lo ni a. A bialpa hnam dang vai nen a bialpa erawh chu damdawi inah chuan awm ve thovin ngaihtuahawm lutuk a ni lo an ti a. Mahse Dinsangi zawk chu a ngaihtuahawm leh ngaihtuahawm loh lam ai mah chuan amah chu a harh lo va. Tichuan welfare hruaitute hnenah chuan Dinsangi a ni tih keimahn ka hriat tak avang chuan kan han hrilh ta a, information te kan han pe a. Tichuan welfare hruaitute pawh chu rawn kalin a rawn buaipui zui ta. A hnu deuhah chuan Dinsangi pawh a rawn harh chhuak ve ta a. Chutia a rawn harhin min hmu thut mai chu Dinsangi chuan mak a tih hmel khawp mai. Han tawng mai a tum a, mahse doctor awm ve reng chuan tawng sih suh, tawng sih, tawng hrih suh, tawng hrih suh. Chawl rawh, chawl rawh, chawlh hahdam i ngai a lo tih avangin Dinsangi chu a tawng leh ta lo. Min rawn melh zauh zauh a. A sir lamah ka thu a, a muzang thar chu rawn hawi sei sir leh zauh zauh thin a. Nakinah chuan a mitah chuan mittui a rawn luang ta ngiai ngiai mai a mit sir atang chuan. Tichuan ka va thut hnaih a, Dinsang i tha maw ka ti a. Umm a ti ringawt a, doctor te chuan biak hrih loh an tih avang chuan kei pawh chuan ka be zui lo. A mak ka ti kher mai. Kha dinhmunah kan din lai, kha restaurant ka thiannu restaurant a kan inhmuh ni te khan khatiang khan min tawngkhumin Chapo zet khan min elsen khum a, mahse a tun dinhmun chu heti hi a ni ta mai si, a mak ka ti khawp mai. Tichuan welfare hruaituten pawisa thawhkhawm ang u an ti a, tin a chhungte pawh tiang chuan biak pawp niin a chhungte pawn enkawlna tur pawisa an rawn thawn tho a, hmarah chu phai lamah chuan enkawlna te a lo hau tak bawk si, hospital lah chu private hospital lo ni bawk si nen tichuan pawisa te kan han thawhkhawm a, theihtawp chuan kan han enkawl a. Ngeiin haw viau mah ila a buaipuitu berah chuan ka thiannu te a lo ni ve tum hrang si a, tan loh theih a lo ni si lo. Bakah a awmna hospital chu kan veng hnaih a lo ni bawk si a, kan veng bawr velah hian Mizo dang chu ka thiannu min rawn hrilhtu te nen chauh chuan kan lo awm bawk si a. Tichuan kar khat zet mai Dinsangi pawh kar khat dawn mai damdawi inah enkawl a nih tak hnuah chuan in lamah lak chhuah theih a ni a. Engtin nge khawsak te kan zawt a, a bialpa vaipa nen chuan living together an tih ang chi hian an lo khawsa duhna chu pawh a bialpa chenna room lamah. Mahse Dinsangi chuan a bialpa hnen lamah chuan kir ka duh tawh lo, khami ni pawh khan kan inhau a kan intithiam lo a, kha vanga a tum reng vang leh a duh reng vanga min accident pui a nih kha, kan pahnih khan kan nunna hi tawp mai rawh se a ti a. Chuvangin a chanchin hi ngaihven pawh ka duh tawh lo a, ka chanchin pawh hi hriattir ka duh tawh lo, Dinsangi chuan a ti si a. Tichuan khawiah nge kal tak ang? tiin kan ngaihtuah a, kalna tur lah a ni lah in a nei bawk si lo. A tawp a tawpah chuan keimah lo chu lo tuam hlawm mai tu tur awm remchang si lo, Mizoram lamah han haw turin haw thei dinhmun a la ni chiah bawk si lo nen. Tichuan kan in lamah chuan loh theih loha hruai a ngai ta. Ka pasal min chhuhsak a, diriam taka, hnehsawh taka min tawngkhumtu ka thian pawh ka ni tawh lovang, ka hmel mah ni tawh tia ka rilru pawhin thutlukna lo siam vek tawh chu keinah ngei mai chuan a mang an leh harsatna tuam hlawmin kan hruai haw leh ta mai chu a mak te pawh ka ti a. Lalpa, i remruat hi a va han mak tak em? Kei chuan hmelma ngaiin ka lo ngai tawh asin, tiin kan haw kawngah te chuan ka rilruin ka tawngtai mawlh mawlh a, engmah hun kal tawh lampang. Ani pawn a sawi lo a, kei pawn ka sawi bawk hek lo. Tichuan kan venga mi ve tho ka thiannu Mizonu nena hawpui chu kan ni a, tichuan in kan thlen hnuah chuan, Kan thiannu pakhat rawn hruai ve tu chu min hawhsan ta a. Tichuan kan Dinsanga nen chauh chuan kan han awm takah chuan Dinsangi chuan, Arpi, aw a va han mak tak em, khawngaih takin min ngaidam rawh aw tiin tawng pawh tawng tha thei lovin a mittui a luang ta zung zung mai. Chutiang taka ka hmaah ngaihdam min dil a, mittui nen Tap titih chunga ngaihdam min dil ta chu kei pawh chu insum tum viau mah ila insum a harsa ka ti a, a dik tak chuan ni e, ka khawngaih ve tho bawk si a, a hrehawm tih tur zia lampang ka ngaihtuah pui lo thei bik si lo. Chutah Dinsangi chuan nakinah chuan mittui hru mawlh mawlh chunga rawn tawng chhuak lehin, Khatih hun lai khan hetiang hian nang hian min lo tuam hlawm ang a, tiang hian min lo buaipui ang tih hi ka ring ngai lo asin. Mahse Pathian remruat vek a nih ka ring. I hma a tlawm taka ka inlan leh hi Pathianin a tul a lo ti a ni ang e. Tiang khawp khan kei chuan ka chapo khum che a. Ni e, kan inthian thatna tih chhiat rak pawh hreh lovin pasal kha tiang khan keiin ka lo zar buai a. I la hria em min inhmelhriat ni te kha, ka mi ni te khan a hmeltha kha ka ti a. Mahse office lamah khan tiang khan kan han thawk ho leh kher kher bawk si nen ani lah a lo zei ve tho bawk si a, a a pawi zo ta nih hi. Engmah sawi tam vak pawh ka duh tawh lo. Khawngaih takin Arpi, i thiannu hi min ngaidam rawh. Vawiin nia hian hremna min pe duh a nih pawhin eng ang hremna thuk leh nasa pawh min pe dawn mah la, ka pawm thlap ang. Ka hmaiah te hian min ben sak thlawrh rawh. Ka phu a ni chung zawng zawng chu, tiin a inngaitlawm khawp mai. E, ngawi rawh Dinsang, chutiang lampang ni lo ve. I sawi ang khan Pathian remruat vek a nih hi. Ni e, mihring hi kan hma lam hun hi tumah hian kan hre lo a, mi chapo khum awr awr tur hi tumah hi kan awm lo. Bakah ka pasal min chhuhsak a, kan inkarah i tla zep chunga khatiang a, min zah pah lo deuh a min han tawng khum kha chu ka thin kha rem ve khawp a. Bakah kan inpuang anga, ka mini kha ni e ka tih luih deuh kha chu tel ve hrim hrim kha sachek inleih kha maw? Ka rilru a nain ka thinlung kha na ve em a ni. Chutah. Dinsangi chuan, Ka hrethiam lutuk. I thinlungna tur leh i rilru natna tur hi e, ka ngaihtuah phak thiam lo kei chu. Khati anga thuk hmangaihna kha kei hian ka nei ve turah hian ka lo ngai a, mahse ka lo nei lo a ni ang chu, tiang hian Biakkima pawh BK pawh ka phatsan leh ta daih bawk si a. BK ka phatsan hnuah pawh a enteh, i thiannu hi i thian ti a, chhal thlak pawh hi ka ni tawh lo a maw? Tihian tuna mi pawh hi midang ka kawp leh pathumna a ni tawh a. Hnam dang sum nei deuh tur ang hi ti hian ka kawp a, mahse rintlak tak tak hi an awm loh mai bakah keimah pawh hi ka rintlak chuang bawk si lo. Aw tiang tur hi ka ni ang tih hi kei pawh hi hmanah khan ka inhre bik miah lo asin. Pawl 12 kan zir ho lai te khan teh college pawh kha i rawn kal ve zawk tiraw kha? Kal ve e ka lo ti ringawt a. Tichuan, ka fapa school bang a lo hawng a. Chutiang a thangkhat lian hnuah Dinsang nen chuan intawng leh te kan lo ni bawk a, ka fapa lah chu a lo lian tawh. Ehe, i fapa chu a lian si a, a hmel tha bawk si a. Ani leh engtin nge i fanu ve thung kha? A, ani chu five star hotel ah a thawk a, receptionist in a thawk a, hei Pathian zara ka zia awmpui ve tawh khawp mai, min chhawk zangkhai ve thei tawh khawp mai, tiin keipawh call center lamah ka thawh tak thu te Kan hrilh a, Dinsangi chuan nakinah hnathawh tur te pawh min ngaihvenpui ve la tha ang. Hetiang ringawt mai hi chuan ka tana in insensohna, welfare te ka tana an thatna te khak zawng zawng kha kei hian ka rulh leh ngai dawn. Bakah ka chhungte pawhin pawisa tam tak an puk a, chung zawng zawng te pawh chu ka rulh loh te chuan engtin nge an ni tana phur rit siam sak tu nih ringawt kha ka duh hleinem ani pawh chuan a ti a. Ka fapa bulah chuan ka thiannu nih hi ka ti ve mai a. A pa bialnu leh a pa min chhuhsaktu, a pa nena kan inkar a tla zep a, fahra an awmna chhan a ni tih kha ka fapa hian hre ta se, engtin tak ngai ang maw? Tichuan, zanah ka fanu pawh duty zo a rawn hawng a, ka fanu hnenah pawh chuan ka thiannu nih thu chu ka lo sawi mai a. Ka fapa ang chiah khan ka fanu pawh hian ka thiannu satliah ni lovin a pa min chhuhsaktu, Fahrah a nihna chhan kha he nu hi a ni tih hre ta se, ka fanu phei hi chuan a beng chawk duh mai thei ni. A dik tak chuan tianga an lo puitlin a, chhe leh tha an lo hriat tak hnuah phei hi chuan ka fanu zawk ngat phei hi chuan hrehawm a ti thei em em a, a chhan chu ka pa tih tur neih ve hi a chak thin. Engmaw chang hian a sawi chhuak leh thin a, mahse sawi chhuak tawh lo turin leh a pa chungchang min zawt lo tur te, ngaihtuah lo tur te hian ka ti thin a. Mahse, pa tina nana chu hmuh chak chang te an nei ve a, mi ten pa an nei a. Tin khawlaiah han len chhuah a, han bazar chang ten mi chhungkua te an nu leh pa te nen inngaih tlang taka hlim taka an kal ho te an bazar ho ten hmuh chang te hian ka fanu zawk hian ka pa tiin a pa chungchang sawi chhuah ve chang hi a nei thin. Mahse ka fapa ve thung hi chu kan inthen khan a la te ve lehzual bawk a, eng vak mah hi a sawi ngai lo bakah mipa te a lo ni bawk a, chuvang te pawh a ni mahna le. Kan fate hi nu leh pa te chhia kan ni lova chhun tur an nei tha bawk a, tin thlahtute lam ve ve ah pawh Biakkima te lam pawh keini lam pawh tia chhia kan awm lo a, pumruah pawh kan lian tha ve pangngai a, anni pawh hi an dawng ve ngauh mai. Ka fapa phei hi chu lian tunah phei chuan kei pawn ka chen tawh lo va, a inkhai thli zuah mai a, thau ni si lo hian a inphut nalh mar tha ve khawp mai. Kan te ber mipa a accident na an enkawl in lamah an enkawl a dam tha viau tawh a an ngaih a hliam a lo septic leh a chu chu zai ngei ngei a ngai an tih avangin chanchin min rawn hrilh a tichuan kei pawh Mizoram lamah kal chho ve leh tur chuan ka inbuatsaih a chutianga ka kal leh dawn takah chuan ka thiannu ti tawh mai ila. Kan kan hnenah awm lo theih a ni si lo a, tiang chuan ani pawh zia awm deuh viau tawh mah sela a ka haw chhung chu ti hian lo awm la, ka fate hi eirawng te i lo bawl sak ang a, in lo nghah fahran pawh hi a tha a ka ti a, ani pawh chuan eng rawng lo ngaihtuah reng reng suh, han kal rawh han kal rawh a ti a, tichuan tha takin ngaih tha takin kei pawh Mizoram lamah chuan ka haw chho ve leh ta mai a, tichuan ka nau pawh tluang takin an zai a. Nili ka han cham hnuah chuan haw leh tura ka inbuatsaih laiin Biakkima zawk a accident ve thu chuan min rawn deng ve leh ta thut mai. Chutiang a lo nih takah chuan damdawi inah ni lah a serious an ti bawk si a, khawnge kan va kan vein kan va hmu ve nge ka ti a, tichuan damdawi in lamah Biakkima kan tur chuan hmu tur chuan ka kal ve leh a. A lu a hliam lo tuar a, a lu chu an lo tuam luk mai a. Min hmu chiah chu Biakkima chuan, Min ngaidam rawh aw, lo ti nghal ringawt a. Engei engamah hma chu chu i sawi ringawt a, engei ana, engtin ngei awm a? Biakkima chuan, Min ngaidam thu sawi la, ka dam vek a ni mai. Eng dinhmunah pawh ding ila, tunah hian boral dawn pawh niin ka nunna pawh hi tawp dawn pawh ni se, min ngaihdam phawt hi ka duh, i ngaihdamna hriat hmasak phawt hi ka duh. Bakah he accident ah pawh hian ka thi dawn emaw keimah kha chuan ka ti hman tawh a, thisen te ka hlauh nasa bawk si a. Mahse, Pathian ka chungah za ngaiin nangmah hnenah ngaihdam ka dil leh theihna tur chance, hun, min hawn sak a niang, chuvang a niang ka thih loh hi, a lo ti nghal bawrh bawrh a. Chutia bula ka awm lai chuan a nu leh pa te pawh rawn kalin a nu in min rawn hmu chiah mai chu, Ehe Rinpui, ka tum loh leh beisei loh lutuk helai kan rawn hmuh te chu le. Bawihtei te unau eng en an an tha em? Ka van ngai tak em ka tu te hi chuan nang pawh i tha maw? A reng reng ah i van hmel tha tawh reng reng ve a, nuthlawi hi ngei nih hi tiin a nu chuan min fiam nghal bawrh bawrh a, a pa ve thung erawh chuan eng ati nge kan pawi rawn kan duh? Hetiang misual khawlohna a din ka Bible ah khawlohna a dinin ka awm a, ka nun sualin min pai a tih zawng zawng kha a ti hlawhtlingtu a nia, khawlohna a din. Tih tifiahtu misual a nia, chuvangin engati nge hmuh pawhin a rawn hmuh duh? Kan tlak pawh ngaihsak tlak pawh a ni lo. Sual lutuk ringawt mai a pa chuan a ti zui mawlh mawlh a, a u hmeichhia pawh chuan, Chu chiah chu mawle, Rinpuii lakah khatiang khan an rinawm lo kual vel a ti hian engmah tak tak hlimna leh a duhthusam thil tak tak tawng mang si lo. Amah ang chiahin Dinsanga la intiang khan i chunga tih ang chiah khan an ti ve leh a. Hetinsanga pawh khawi lamah nge a thang bo tak lah hriat a ni bawk si lo a, a farnu a u chuan a ti mawlh mawlh a, Hetinsanga lah chu kan kiang a, a khawsain a awm ve reng bawk si a, mahse chu erawh chu sawi chhuah tul a ka hriat loh avangin an bulah chuan ka sawi duh lem lo. Biakkima chuan midang kha chu lo ngawi teh u, ani nen hian thil sawi pawimawh tak kan nei, hei ngaihdam ka dil mek a, min ngaihdam phawt loh chuan ka dam dawn lo, min ngaidam che chuan ka dam vek a ni mai. A, Pathianin a sual em mai nunna hi kan laksak teng min lo ti nih pawhin ka dem lo, a pawi ka ti lo, mahse a rinpui hian min ngaidam se ka duh a ni. Chuan ka fate kha ka hmu chak em em bawk a, khawngaih takin video call ah tal ka fate kha min hmuh tir rawh Biakima chuan a ti a, chutah a pa zawk chuan ka fate te chu i la ti ve ang tak duam duam leh nghal a, ka fate tih pawh kha sawi ri tawh suh. Ka fate ka fate tih a ngaihsak tumna reng reng pawh nei mang si lo. I fate ngaihsak ai chuan i sum nei apiangin zu i buaipui a, hmeichhe dang i buaipui a. Khatiang nula tlangval khawvel nawm chenna kha i thlahlel zawk a ni lo awm ni? Tuna takah natna hrehawm tuara hetianga damdawi inah khumah mut ve leh ka fate ka fate tih te chu a zah pawi zak lo awm ni? A pa chuan a ti a. A kianga awm ve reng pawh chu tul ka ti lo bakah nuam ka ti lo. Tichuan haw ture inbuatsaih in a nu hnenah chuan pawisa kha hei hian ka lo kan ve ang cheu tiin cheng sangkhat chu ka pe a, mahse a nu chuan a ngai lo a ngai lo Rinpui, engmah pek kan ngai lo, Pathian zarah kan tha kan in enkawl thei, hei chu Bawihtei te unau enkawl nana an pocket money ah te lo hmang zawk rawh, nangmahni in mamawh zawk thei ni ilang chuan tun thleng pawhin tun hnu zelah pawh hian pui ngai ngar tur che kan ni a, mahse tihian theih tawp chhuahin i chang a, i fate pawh Kan puihbawmna kan enkawlpui che ngai miah lovin tunah chuan puitlinga i chhuah tawh ta a, i chhuah tawh a. Bawihtei pawh hotel lamah te hial mai thawkin hna te lo nei tawh tih te kan hria. Kan lawm em em. Chuvangin pawisa pek kha ngai reng reng lo. Nangmahni nufa ho kha lo in enkawl tha ula. A remchangah anmahni te pawh hmuh ka chak khawp mai. Video call te pawh min rawn call dawn nia, a nu chuan a ti a. Biakima chuan, Kei pawn ka hmu flak chak ve tho alawm, a lo ti a ka pa, ka pa chuan, Biakima pa chuan, Ngawi mai mai teh nang kha, lo inrawlh ve chhen teh suh. Nang pa zawk tel loin nu zawkin a fate a tulpuia enkawl puitling a, Rinpuii hian nakinah a phal a rem a ti nih leh a la hmuh tir ve ang che. Chutiang a ni loh chuan sawi reng reng suh. Mipa a zawnga ka ngaih nep ber mai, ka fapa i ni mai hi chu A pawi hi chu pawi mang e, ka pa Biakima pa chuan a lo ti a. Tichuan kei pawh rei awm zui lovin damdawiin atang chuan ka chhuak ta. In lam pana ka haw mek laiin ka phone a lo ri a, kan en chu ka fanu a lo ni a. Chutah ka fanu chuan, Nu engti nge i lo haw dawn? A hei rawn haw ka tum tawh a, mahse Bawihte i pa a accident a damdawiin ah a serious a ngaihtuah awm an ti si a. Tlawh miah lo chutianga awm remchan laia accident tan a nana chu ka tia ka va kal a, ka fanu chuan ka pa maw? Nu chuan engtin nge a lo awm a, a a tha e ngaihtuah awm lo ve. Ka fanu chuan nu engtikah maw chuan ka pa hi vawi khat tal chu u vei la tha in ka hria e in la hmu dawn nia, nakinah Mizoram lamah te pawh in la zin chho anga in la hmu dawn lutuk Lungngai mah ta che, nu hostel a kan awm lai kha chuan vawi hnih vel kha chu rawn kal ve maw? Mahse, inbiak reina hun kha a awm lo va. Chulam chu nu lo dah tha ta ila, rawn haw thuai thuai ila ka duh. Ka fanu chuan a ti a, engati nge min ngai tawh mi a? A, ngai zet chu hran ni se. Bakah nu nu Dinsangi hi, nu DS hi a ka hrethiam chiah lo. Vawi nen hian an in close lutuk a, a awm dan hi Ka ringhlel deuh tlat mai, a nutling tawh ti mai la a lo zei tawh bawk si a, Bawiha hi a ngaizawng deuh tlatin ka hria a awm dan hi, ka fanu chuan a rawn ti ta mai. Engtin nge an awm a, engtin nge i mithmuh laiin an awm? A, ka mithmuh lai chuan engtin an awm pawh ka hre lo, mahse maw a tih dan vel hlawrh hlawrh hi a duat thiam bawk sia, a rawn haw thuai thuai teh, tichuan nangmah zawkin engkim i hrethiam anga thil i man chak zawk ang ka fanu chuan a rawn ti a. Ka ngaih a tha lo nghal ringawt mai. A chhan chu Dinsanga mi zialah ka hre chiang vek tawh bawk si. Tichuan in ka thlen hma pawh chuan ka ngaihtuahna chuan awm zuiin, I chak lo ngawt ang, ka fapa leh zel kha khatiang zawng khan i lo melh tai emaw, i lo beisei a nih vaih chuan kut ka thlak hreh dawn miah lo che ania aw Dinsang, tiin a thla chu ka vau zui nghal mawlh mawlh a. Tichuan in ka thleng a, flight ticket ka book nghal a. Ka chhungte hnenah chuan a tukah ka haw thlak tur thu chu ka hrilh a, kan monu pawh chuan a a pawi hlei nem, hei mama pawh tunah chuan a tha tawh a, a khu lamah inbuai ve bawk si a ti a, kan unau hi paruk kan ni a, kan ute ho in an lo buaipui thei bawk a, tichuan a tukah chuan ngaih tha takin kei pawh chu phai lamah chuan ka haw thla ve leh ta. Hyderabad lama awm kan ni a, tichuan. Ka haw thleng pawh chu Dinsangi chuan min lo lawm thiam khawp mai. Rin aini han cham rei ta bawk si a, di hlui lampang te hi a han hmu leh ta vel em maw ni le niang aw tiin ka lo ngaihtuah che a. Engmah status lah i update bawk si lo a Dinsanga chuan a lo ti a, min lo fiam min tih nuih a lo tum vel niin ka hria. Kei lah chu Ai ka chau lutuk a, ka thlawhna chuang vawiin chu ka chuang fuh vak lo. Bakah airport atanga ka rawn kalna motor a khalh thiam lo reuh lutuk a, ka lu te i hai deuh butin ka hria. Kan mu teh ang tiin Dinsangi pawh chu belum lam peih lo chuan ka mu zui ta daih a. Ka fapa nen an awm dan mawlh mai chu hmuh ka chak a hriat ka chak. Tichuan ka thlen hnu rei lo te ah chuan Bawiha pawh chu school bang rawn haw ta. Tichuan Dinsangi chuan Bawiha school bang chu. Ehe Bawiha, i lo haw tawh a ni maw? I ril a ṭam em? Enge ei tur i duh? Enge ei tur ka lo siam sak ang che? Kha i nu pawh a lo haw nga saw, motor ka rui deuh a tia, room lamah khan a mu nih kha. Khawi, khawi, i i bag kha, khawi i necktie te kha ka lo phelh sak ang che. A lo ti ta zung zung mai, a ṭawng chu ka hre vek bawk si a. Ehe, hetiang tak mai a, hetiang tak mai a lo ngaihtuah vang a nih dawn hi. Tichuan ka fapa chu Bawiha lo kal teh tiin room lamah chuan ka ko lut a. Tichuan Dinsang hnenah chuan chawhmeh lei turin ka ti a, vawksa va lei rawh tiin vawksa leina tur hla ve ang reng takah chuan thang bo rei se ka tih avang chuan ka tir chhuak ta. Ani pawh chu kal chhuak ve leh ta mai a. Dinsangi pawh a lo ziah awm viau tawh a ni. Bawiha hnenah chuan enge ka zin chungin i nu Dinsangi chu a lo an ngaihtuah awm ten a lo awm em tiin kan zawt hmasa phawt a. Ka fapa chuan a, a tha viau mai, a fel lutuk, min lo ngaihsak bawk si a, a awm chu i awm loh, a hma a kan awm ang ai kha chuan a ziahawm tawh khawp mai, engkim mai in lam a lo ti fel a, rawng te a lo bawl fel vek zel a, a nuam lutuk. A chutianga dam that viau te chuan haw chho tawh mai se a that chu, rawn haw se la, thil ei rawn haw se la, haw chho turin sawipui la that chu ka ti chiah mai chu ka fapa chuan ngati nge nu a nu Dinsangi chu haw chho hrih lo se la ti hian la awm ve mai mai se la a an a khawngaihthlak ve lo bakah i khawhar te pawh hnem ve anga ngawi teh bawiha ka khawhar hnem tu tur chu nangni unau in awm alawm tu dang mah hi khawhar hnem tu tur ka mamawh lo. Ka ti chung pawh chuan ka fapa chuan, A, nu, Nudi ese chu awm mai mai rawh se, a ho lutuk a, a ei hek chuang lo a, thil lah ni se ei tam chuang bawk si lo, a ti deuh ta tlat mai. Chutah chuan ka chang ta at mai, Enge awmzia a? Engati nge i Nudin Sangi haw tur chu i ui em em na chhan? Engtin fakau nge i Nudin Sangi chuan a lo ngaihsakin a lo duat che a? Nangni hi inkarah hian thil awm thei lo awm a ni lo maw? Ka ti tlang ta hrawk mai. Chutah ka fapa chuan, Nu, enge mawi awmzia le? Chutiangin enge ani nen kan inkarah eng thil nge awm sei tih a? Naupang chhel a ni a. Ngaihzawng lampang buaipui miah suh min tih fo thin kha. Nangin naupang chhe angin min en a maw ka tih laiin, engati nge tunah i zin i rawn hawng a? Chu chuan nu Dinsanga nen kan inkarah thil eng emaw awm angin i sawi leh daih si a nu, i awm dan hi a, ka hrethiam lo a, ka inthlak dawn tiin room atang chuan an room lam panin min kalsan ta. Kei hian room hran ka nei a, anni unau hian room hran ve ve an nei bawk a. Dinsang erawh chu ka thiannu te lo nih bawk si nen ka bulah kan khum a lian a, ka mut tir ve mai thin a, ka zin chhung pawh chuan kan khumah lo mu turin ka ti a, a lo mu ngei bawkin ka ring. Chutia ka fapa in Dinsang i haw tur a ui tlat mai te pawh chuan kei pawh ka ngaih a ti tha lo khawp mai. Tichuan, hnu deuhah chuan Dinsangi chuan min rawn phone a traffic a zam nasa lutuk ka thang rei dawn a rawn ti a, e hmanhmawh reng reng suh. I rawngbawlna chu hmanhmawh thlak hleih nem ka ti mai a, tichuan tlaiah ka fanu duty bang pawh a rawn hawng a, nu ka hmu chak tawh lutuk che a, ban ban hun hmain ban ka rawn dil, ka nuam sam lo ka tia, ka thawhpui pa bulah khan min lo vawiin chu min lo hrethiam mai teh ka tia, haw rawh haw rawh ka lo awl ang che min ti a, hei ka rawn hawng a, engtinge Nudinsangi leh Bawihi chungchang vel chu i ngaihtuah zui ve em? Ka fanu chuan a ti a, ngaihtuah zui e, kha ka sawi nau lah chuan haw rawh se, haw tir tawh ila thang ka ti a, a haw tur a ui tlat mai a, ka ngaih a ti tha lo telh telh mai. Ka ti chu ka fanu chuan kha kha ni reng asin nu, a chang chuan maw zanah te hian room lamah hian an awm dun thin hian ka hria a, mahse an rinfiah tak ka nei bawk si lo a, bakah ah khatiang a ringhlel ang zawnga han awm lan hrim hrim pawh kha kei chuan ka duh si lo a, hma zanah maw nu, ka tho a, tui la turin ka kal a. Mahse Bawiha a room ah a awm miah lo. Chutiang te chu a awm a maw? Chuan a ni leh a room ah a awm lo i ti hriat te chuan enga tinge i zawt lo mi a ama hnenah te pawh khawiah nge i kal i ti lo mi? Aw ka ring hlel emaw ti ang tih ka hlau a, ka chungah te thin a rim ka hlau a, a lian et ut si a. Chuvangin i awm loh te chuan khatiang khan ka ti ngam hleinem ka fanu chuan a ti ta mai. Ka mu chu ka tho nghal awt mai, khawi maw va ko teh. Lalfak awma chu va ko nghal teh. Tichuan ka fanu chu ka room atang chuan kalin a nau chu a va ko va. Tichuan kan nufa thumin ka room lamah chuan kan awm a. Ka fapa hnenah chuan, Enge thil awmzia hi? Enge hma zanah? I room ah i awm lo a zan rei ah. Khawiah nge kha tih kha kha mi zanah khan khawiah nge i kal? Engtin nge i awm? Ka fapa chuan, Aw, inchungah phone ka hmang. Chutah ka fanu chuan, A van awi awm lo tak e aw Bawiha. Khami zanah khan inchungah phone hmang nei la. Ani leh kawngkapui kha ngati nge inkalh tlat si? Tawt sawi miah suh aw, tiin ka fanu pawh chu ka awm takah chuan a lo huai ve ta. Chutah ka fapa chu, Sawi rawh. Chu khami zan chuan chumi zan chuan eng eng engei tih khawiah ngei awm? I rungai awm loh chhan chu eng nge? Khawiah ngei awm bathroom ah i awm bawk si lo. Engati nge a? I nu Dinsanga nen hian in inkarah thil awm a awm a nih vaih chuan. Ka thinrim dan tur hi tu thin urna mahin a hneh zo lovang, hre rawh. Chutia ka tih chu ka fapa chuan, A nu, min ngaidam rawh, tlangval te kan ni ve tawh a, bakah nu Dinsangi lah hi a lo zei ve bawk sia. Chuan a lo zei ve bawk sia chuan engtin nge? Ka fanu chuan a lo zei ve bawk si a, a mutna lamah kalin i room lamah nu a mu thin a, tah chuan an che sual tihna a ni mai alawm, a lo ti chu. Ka fapa chu a biangah chuan na tek tawkin ka beng ta thuai mai. I u thusawi chu dawt nge thu tak? Sawi teh nangmah ngei hian he ka thiannu nutling than kin tawh hi. Tichuan nang chuan a zun a i lo uai tihna mi a? I rawn hawng a sikul i rawn ban a i rawn luh tir a lo tih dan che hlawrh hlawrh te kha ka duh dan a ni lo reng reng. Enge khatiang khan ni dangah pawh lo ngaihsak hlawrh hlawrh thin che mi a naute ang mai khan. Tichuan a lo ngaihsakna che, khatiang a lo tih hluam hluam che naah khan nang i lo tawlh thlu vel a maw? Hetiang tur hian ka fapa hi ka ring ngai lo che asin sawi teh, i nu Dinsangi nen chuan sex in hmang nge hmang lo? Ka tih lai mekin Dinsangi bazar chu a rawn hawng ta, engmah sawi zui theih a ni ta si lo a. Tichuan Dinsangi pawh ka lakah chuan inthlahrungin fel chhuah a tum hle tih chu a awm danah chuan ka hre mai. Chutianga ni danga awm dan ang aia normal lo, fel tum over lutuka a chetna te chuan min rinhlelh tir nasa deuh deuh va. Chumi tlaiah pawh chuan eirawng a man a bawl vek a, zanriah kan ei a, dar sarih vel a ni. Mahse ka fapa chuan chaw pawh a ei duh lo. Koh pawh ka koh duh chuang lo va. Dinsangi chuan call centre lamah tihian i thawhna hi i bansan ta tihna mi a, a bansan hran chuang lo ve. Tihian ka ka thei hunah ka kal leh mai dawn a, ka thawk senior tawh a, kan pute hian hetianga chawlh eng emaw emergency a awm chuan min hrethiam mai zel a. Dinsangi chuan thawhna tur te pawh min lo biak sak vel a, a tunah chuan vacancy awm pawh ka ring chiah lo ka ti tlang nghal a. A nih leh hotel lamah te pawh khan experience te kha i nei niin ka hria a, i sawi dan hmang khan khatiangah te khan thawhna tur Hna hi ka van mamawh ve ve chu keimah in enkawlna tang vah tur khan khilam ka chhungte lah in pawisa an puk teuh mai bawk si a, khang te pawh thawh chhuah dan te pawh i dam that hun chu i rawn ngaihtuah ve ngai dawn an rawn ti chhen mai bawk si a, engati nge mawni hma hi min lakpui teh a ti a, eng awi teh hma lakpui dan che pawh ka hre lo, bakah ka ngaih dan chuan i dam tha tawh tho si a, nangmah in tunah chuan in hai kuak dan zawng ve tawh la a nih loh leh Mizoram lamah te pawh haw chhoh zai rel tawh mai la tha in ka hria, in a te bawk si a, a buaithlak. Ka ti chu Dinsangi chuan ka darah rawn ben thak pah chuan, Eng nge mawle, ina tet hei kan leng viau tho ni lo mi mutna ni se, i khum a lian a ti hian, eng nge ti hian in awmpui angin ka lo awm ve anga nakinah hnai thawh hunah pawh inchhung ti hian ka lo enkawl fel anga ka lo eirawng te ka lo bawl ve te kha a tha ve viau lo mi, hei bawiha te unau lah ka lo awm te chuan ti hian engkimah ka lo awl ve a, hengte pawh ni pawhin an lo thlahlel ve mai thei asin a ti a, eng ngawi rawh. Ka awm alawm, ka awm chuan engkim ka ti thei vek keimah. Ngawrawh call centre ah company dangah thawhna tur ka zawn sak dawn che nia, ka ti ta a. Tichuan rilru nuam lo leh ringhlel ru chuan ka awm reng a, ka fapa lah han dawp lehna chance a awm vak bawk si lo. Bakah chutianga fate lah rilru hrehawm ringhlel a han awm a han tih rilru hrehawm chu Kha leh chen hmangaih leh dual taka ka lo enkawl pa te lo ka lo chawi len te lo ni bawk si a, ka khawngaih ve tho bawk si. Tichuan a tawp a tawpah chuan Dinsangi pawh chu a thawhna tur chu ka biaksa ka zawn sak a, call centre lamah chuan hmun dangah a thawk ve ta a. Tichuan a thawhna te nen North East Manipur lampang mi hmeichhia pakhat nen chuan in an inluah tawm ta a, kan in atang chuan ni pawh a inla chhuak ta. A inlak chhuak fe hnuah chuan a inlak chhuah fe hnuah chuan ka fapa pawh chu ka dawp ve leh a, ani pawh chu inpuang ve ta nge nge a. Sex tak chu lo hmang lovin oral a lo hmanpui a, chuti ang zawng chuan a lo khawsakpui thin a lo ni a. Ka thinrim kher mai. Tichuan ka fapa hnenah chuan a u hriat lovah chuan engkim ka hrilh ta. I u pawh hian hria se ka duh lo a, nang pawh hian hria se ka duh lo hi tunah chuan ka hrilh ngei ngei che ngai a nih hi. Tun hnuah chuan kha nu kha Biak that pawh i be tha tawh tur a ni lo. Misual tawp khawk, kei i nu tan phei leh nangni unau tan chuan kan hmelma ang a ni tih hi i hria em? Ka fapa chuan nu enge awmzia? Enge chu chu awmzia? A awmzia chu ka hrilh dawn che, ngun takin lo ngaithla rawh tiin a pa nena kan inkara tlak zep dan zawng zawng chu ka fapa chu ka hrilh ta vek mai. Chumi kan hrilh zo chiah chu ka fapa chuan nu khawngaih takin min ngaidam ang che. I chungah thil pawi ka ti a, i lakah thil sual lian tak ka ti a. Nu min ngaidam ang che, khatiang a ni tih kha tinge hma khan min lo hrilh lo. Kei chuan i thiannu pa ngaiah ka lo ngai a, bakah khang tiang te pawh kha keimahna ka duh reng vang a ni miah lo, amah khan min thlem ngawr ngawr a. Zan khat chu ka muthilh laiin ka room ah a rawn kal a maw? Khatiang khan min lo dap a, video in a lo record a, chuan i duh loh chuan i nu bulah heng zawng zawng video hi ka pe ang, ka ti leak out ang tih zawng khan min vo a, kha vangin khatiang a tihpui thin ka nia, vawi engzat nge oral chu i hmanpui? Vawi thum niin ka hria aw, vawi thum vel a nih leh chu video chu la kawl nge kawl lo? Aih kawl tawh lo, delete turin ka ti a, a delete vek tawh. I chiang maw? Aw chiang nu, ka chiang e. Ka thinrim lutuk chuan phuba lak leh ngei mai chu tha in ka hria a, tichuan nikhat chu Dinsangi chu chaw eiah ka ko leh ta. Chutia chaw kan ei a, zanriah kan ei khamah chuan kan thu kho, TV kan en. Ka fate pahnih pawh awm ve tur chuan ka tih avangin kan kiangah chuan an awm ve a, thil kan ruahman sa vek a ni. Tichuan Dinsangi bulah chuan thil eng engmaw sawina Karah chuan remchang lain thawnthu pakhat hmeichhe pahnih inkar chu ka hrilh ta a, amah leh keimah inkar ngei mai chu hmun leh hmunah chuan ka hrilh ta midang angin. Chutah Dinsangi chuan chu hmeichhia chu a va nasa ve a, chutiang rapthlak lutuk hmeichhia chu keini tailang chuan e, ka hnuk hrep duh ang, Dinsangi chuan a ti a. Anih chuan nangmah kha inhnuk ta hrep che, ka ti chiah mai chu Dinsangi chu a phu zawk mai. Chutah Dinsangi chuan eng nge thiannu i sawi awmzia? Kha kha nang leh keia i van eng nge awmzia a? a ti vel deuh ha a. Ni e, kha kha nang leh keia thawnthu a nih kha. Chuan khati ang khan ka zin chhungin kei chuan ring tawk em em che in inah ka fate awmpui turin ka dah che a. Chutih lai karah nang chuan ka fapa chu blackmail ti tiin khatiang khan oral sex a i lo hmanpui vel a maw? Hetiang khawpa i chungah zangaina ka lantir a, ka khawngaihna che ka lantir chung hian engtiangin nge hetiang ka chungah engtianga nasa sawi pawh hi ka sawi thei lo. Engtinge khatiang khan i la awm leh thei a? Chutah Dinsangi chuan thiannu Arpi khawngaih takin khawngaih takin min ngaidam rawh, min ngaidam rawh khawngaih takin. Engatinge hetiang rilru sual hi ka pu pawh ni lo a mak lutuk sual hian ka nunah hian min ti buai a, ka kawchhungah hian ramhuai lut a niang awi ka ning lutuk ka awm dan hi ka sam te hi pawt kawlh vek teh u ka kawchhungah hian ramhuai an lut a niang engatinge hetiang hian ka awm leh thin tih chuan a lut chu in thing mut mut ngawi teh khatiang a lem chan kual vel kha ka ngaithei thak lo a nia milem mi dawt sawi ching mi daw heh mi tak lo hi kei chu ka ngaihdan a ni lo reng reng. Biakkima pawh tunah chuan a tawng awl leh tawh kha. I duh leh Mizoram lamah han hawng la, han buaipui leh tawh rawh. Umm, eng pawh ni se tunah hi chuan he thu ka sawi tur hi ngun takin lo ngaithla ang che. Kei leh ka fate bul hnaiah hian vawi te khat mah i rawn inlan tawh tur a ni lo. Tunah chuan i harsatnaah ka tanpui che a, i buainaah ka puibawm che a, i na zawng zawng te i dam vek tawh bawk a, chuan tihian hna te Ka hmuhpui sak tawh bawk che a, khawngaih takin kan nufa ho hlat thei ang berah hian i lo awm tawh dawn nia. Chuan, vawiin hi kan dam chhung atana kan inhmuh tawp ber ni tawh bawk rawh se. Kal tawh rawh, min kalsan tawh rawh, ka mit hmuh phakah hian rawn inlan tawh reng reng suh ang che ka ti a. Ani pawh chu engmah insawi thiamna pawh nei lovin a rang rang chuan kan in chu a chhuahsan ta. A kal chiah chu ka thaw deuh hak a. Ka fate pahnih chuan nu a pawi e an ti vawng vawng a, mahse eng pawh ni rawh se tun hnuah chuan thil liam tawh hi siam that thei ni ngai lo, mahse hmalam hun in nei a, in hmalam hun ti chhe duh tur khawpa mi mawl in ni tur a ni lo va, tiang tur hian kei pawh hian ka enkawl lo che u, Pathian in ṭihin in rinawm tlat tur a ni. Bawiha pawh hmeichhe dang pawhin khatiang khan an lo ti leh ang che, mahse hlauh tur a ni lo. Bawi pawh ni tiang che in, ah, ngawi teh u, in invenna tur hi kung fu te pawh hi i zir ula tha ang. Ka fate pahnih chuan nia an lo ti ve ve a, tichuan a tukah chuan kung fu zirna ah chuan admission ka tihpui ta nghal a, a remchan dan angin in va zir ang mahni invenna theihna tawk tal hetiang te pawh hi in thiam ve ngai ka ti a, chuan ni pawh chuan zir ve ta a. Dinsangi pawh chu min be ngai tawh lo a, min tlawh ngai tawh hek lo. Tichuan Mizoram lam chanchin pawh kan lo hre ve leh zel a, Biakkima pawh damdawiin atangin a chhuak ve leh a, mahse zu chu la tlan chho ve leh ta zel a. Ka fate pawh chu hmuh tir zai pawh rel pawh ka tum chuang lo, a pi te erawh chu video call ten ka call a, ka hmuh tir ve a. Hun ten her liam zel a, tunah chuan ka fapa pawhin pawl 12 lo zo ve ta a. Ani pawh doctor zir a tum a, MBBS entrance pe turin a inbuatsaih chho mek a. A hmel a tha a, pumrua te an lo zir bawk a, hmeichhia star tu leh ngaizawngtu neuh neuh te pawh kan Mizo puite hnam dangah te pawh a nei thin a. Ka fanu thiannu hnam dang chu pawh chuan a ngaizawng a duh em em mai, mahse fimkhur tur hian ka hrilh tlat a. Ka fapa pawh tun chu fimkhur chho ta viauin ka hria. Tichuan hun ten her liam zela chutianga kum khat lai mai a lo vei leh takah chuan Dinsangi chanchin a thawm riva chu tha lo takin ka hre ta. A pawi ti viau mai ila tih theih a awm si lo. Dinsangi chuan midum, black, a kawp a, chungte nen chuan engtin nge an khawsak zel ka hre lo a, tum khat chu a ruang chhar tih chu Mizo Welfare Group ah an rawn post a, a pawi ka ti hle mai. Theihtawp ka chhuahpui a, ka hmelmah ni chungin Bible in i hmelmah hmelmah hmangaih turin min hrilh a, a ti dawt ah dahtute tawngtai sak tura min zirtirna kha kei pawh khan ka zawm ve viau khan ka hria a, nuam ka ti a, ka hlim ve tehlul nen. A kawng tur te zawn sakin hna te hial ka hmuhpui tawh hnuah chuti ang lampang chu a khawsak chhoh dan lo niin a lo khaw lo zo chho zui leh viau tih chu a chiang reng mai. Tichuan chutianga ruang chhar te an lo nih takah chuan welfare ho inbuaipuiin a ruang te pawh chu Mizoram lamah Dinsangi chu thawn a ni ta. Tichuan Pathian zarah ka fapa pawh MBBS entrance ah chuan tling ve ta hlauh va, mahse a zirna senso erawh chu a u chuan keimah buaiah ka buaipui vek ang che ka tumsak vek ang che a ti a. Tin chu leh chuan a u in hna lo thawk tawh na nana chu Pathian zarah sum leh pai te pawh a lo inkhawl ve nual tawh bawk a, keiin in luah man te kan ei leh in tur te ka sum khawl leh ka inhlawhna ka hnathawhna in ka lo tum ve thei bawk. Ka fanu chuan chutianga bawiha MBBS an tlin tlak an tlin takah chuan nu engmah ti tawh suh a ti a, mahse kan inhnuai kawngpui an chu dawr luah luahtuten an luah tawh loh tur thu an sawi hlauh mai. Dawr call center lamah chuan thawk tawh lovin helaiah hian restaurant hi hmanah restaurant ah ka ni thlawi tirh khan in naupan lai khan in la hriang a kha i nu Sangtei dawrah kei pawh ka thawh ve kha ka thiam ve tho helaiah hian Ti ve mai mai la, ah awm hahdam pahin call center lamah thawk tawh chu i ti bawk si a, ka ti a. Tichuan ni pawh chuan min rem tih sakin inhnuaiah chuan ka inneitu ten min lo rem tih sak bawk a, thingpui dawr te lian vak lo te chu ka siam ve a. Te fel changkang takin kan buatsaih a, customer lah chu ka nei chho tha thei ta phian mai. Mahse hun leh ni ten lo her liam zel a, zan khat chu ka mangah. Rinpui Rinpui i pianna lamah ramah kir leh rawh tih hi aw hi ka hria a mak ka ti khawp mai a, Mizoram lamah kir leh turin Pathianin min ko tihna mi niang leh eng nge awmzia niang leh tiin ka ngaihtuahna a ti buai khawp mai. Ka fate bulah ka sawi a, ka fate lah chuan a nu chu inlarna hmuh an tia mi fiam nan tak chuan an hmang a, mahse ka tun hmanun te kan ngaihtuah a, Biakkima nen kan intawn chhoh lai vel te, khangtiang ka tleirawl lai te, ka naupan chho atangin nu leh pa ten Theihtawp chhuah a kohhran bel tur leh sakhuana lama kaihhruai te ka lo nihna kha kan ngaihtuah a, khanah khan kir leh turin Pathian hian min ti aniang a tiin ngaihtuahna a lo awm. Mahse khanunah khan kir leh dawn ngawt ila engtin nge Vairamah chuan ka ti a, ka ngaihtuahna a buai khawp mai a. Mak deuh maiin nikhat chu Pathian tirh tih loh theih pawh ni loin ka thingpui dawr te ah chuan Mizoram lam atanga rawn kal rawngbawltu te an rawn chawl fuh hlauh mai. Tiang chuan kan ti ti a, chutianga ka awm ang lama aw ka hriat thu te kan hrilh a, an speaker ber chuan an speaker ber chuan min phur pui khawp mai a, e khai rawngbawlna lamah i kal ve ngai nih chu ti a, kal duh ngawt mai ila engtin ka kal anga kawng a awm hleinem ka ti a, i duh phawt chuan kan team ah te pawh i rawn tel ve thei alawm min ti a, a mak ka ti kher mai. Tichuan ka fate tunah chuan midang. Mi tumah puitling zawk te han rawn tur an awm tho nain han rawn ai chuan ka fate ber mai hi ka tan chuan ka rawn ber te an ni tawh a, an puitling ve tawh a, tin lehkha thiam te an lo ni a. Ka fate kan sawipuia kan rawn a, E ka nu, i duh phawt chuan rawngbawlna lamah kal i duh phawt chuan kal rawh kal rawh keini chu kan ngaihtuah awm hleih nem tiin ka fanu pawh chuan Bawia pawh keima'n ka ngaihtuah thei vek alawm nu, nangmah min ngaihtuah ang khan engkim mai hi Tunah chuan pachang tak ni turin min fuih thin a, min zirtir a, min enkawl a. Khatiang kha nih ve, kan duh alawm. Min ngaihtuah reng a, i thlazar nuai min awm tir reng i tum chuan kan puitlin tur ang ten kan puitling lo ang, kan chhel tur ang ten kan chhel lo ang asin a ti ta. Chutiang ka fa ten min rem tih sak tak bawkah chuan chu speaker te nen chuan inbe pawp zui zelin a tawpah chuan Mizoram lamah an rawngbawlna lamah chuan zui ve a. An team ah chuan tel ve turin thu ka ti tlu ta. Sum zawn te a pawimawh em em a, mahse, thlarau bo zawng turin Pathianin min lo tiin, Mahna ka nun angah khan min kir leh turin min lo duh aniang a tih chu ka rilru a lo lian em em bawk si nen. Tichuan chu ka thutlukna avang chuan ka inchhir ta lem lo a, kan zui zel a, tichuan kum chanve kum khat dawn mai team kan zui ve takah chuan Deputy Speaker-ah. Kei pawh chu ka awm chho ta. Rawngbawlna lamah chuan ka tui telh telh a, nuam ka ti telh telh a. Ka fapa pawh a zirna hau taka an zirlai a har a, mahse, theihtawp chhuahin ka tawngtai sak thin a, ani pawh an zirnaah pawh a ti tha pawl a ni zel. Chutiang bawkin ka fanu pawh malsawmna nu ka dawng. Rawngbawla i kal tak hnuah hian insawiselna neuh neuh ka neih te pawh hi ka tha ka that phahin ka hria a ti ve leh bawk a. Chung tiang ka chuan min ti phur telh telh a, tichuan hun a lo her liam zel a. Kum li a lo ral chuan kei pawh speaker ah awm chho ve in keimah in team ka lo nei ve ta hial mai. Zawlnei an khuaah chawimawi a ni ngai lo tih kha ka rilruah hian a awm reng thin a. Mahse tum khat chu kan khuaah ngei mai chuan rawngbawlna nei tura sawmna kan dawng ta tlat mai a kan team chuan ka van lawm tak em. Ka fapa pawh MBBS a zir zo ve tawh a, internship tiin damdawi in pakhatah a awm ve mek a. Chutia kan khua a rawngbawlna nei tura min rawn sawm chu Gospel Camping ti turin kan inbe fel ta a. Tichuan khuaah kan han thleng a, kan han kal a. Ruihhlo ngaite pual camping, rawngbawltute pual leh a chhawng thumnaah mipui pual an lo ti duat duat mai a. A tirah chuan chuti duat duat a ngai maw le kan ti a, marawh chuan mahni an duh tlat avang chuan thu kan ti thlu ta a. Tichuan rawng ruihhlo ngaite pual kan han tih hmasak berah chuan ka pasal hlui Biakkima chu a rawn lut ve ta ngei mai. Mak ka va ni tak em? Khang hun zawng zawng te kha ka ngaihtuahna ka ngaihtuah ka chhui kir a hun liam tawh ta te. Dinsangi a boral tawh a, mahse ka pasal hlui Biakkima erawh chu Ruihlo ngai zungawl veiin tichuan keima camping ah ngei mai speaker ka nihna ah ngei mai ka campers niin a rawn lut ve ta mai chu mak ka ti a Pathian min chawimawina leh Pathian min hruaina awmpuina niin ka hria a khatiang ni hetiang khatiang ni lo khan lian deuh nu ang mai khan ka fate te pawh kha lo tulpui tha peih lovin lo phatsan ta ni ila pasal dang te lo nei ta ila. Hetiang dinhmun te ka ding dawn lo va, thlarau bo te hi Pathian hnenah ka hruai thleng ngai dawn lo va, Pathian rawngbawltu ni a, miten an sawi hi ka ni ngai dawn bawk si lo. Tiin mak ka ti lutuk a, ka lawm avangin ka mittui te pawh a tla ta hial mai. Camping ah lah chuan an rawn lut thahnem a, kan khuaah chuan chutiang em em in ruihhlo ngai an lo tam tih te chu ka lo hre ngai lo. Mahse, camping kan han zo a, lawm avanga mittui tla Pathian hnenah inhlan. An tam em em a, ka pasal hlui Biakkima ngei mai pawh chu mittui tla zawih zawihin Pathian hnenah a inhlan ve a. Chung hmuh te chu lehlamah chuan a van nuam tak em. Thinlungah hian khakna zung zam mihring rilruah chuan a a reh thei tawh lo. Mahse khakna zung zam reng mahsela Pathian a neih ve takna a inhmuh chhuahna te chuan min ti lawm a. Eng pawh ni rawh se, Bawian doctor te han thawk tak tak sela sum leh pai te kan neih ve leh deuh hnuah Khua te pawh kal ve leh ila an unau nen ka ti a kei pawh chuan tichuan kan rawngbawlna kan chhunzawm zel camping chhawm thum ngawt mai kan han nei a kohhranah pawh tla tha in khawtlang in an hlim mup mup khawp mai tichuan program te a zo a chhe camping chhawng thum kan neih tawh hnuah chuan hahchawlh hun hmang ang u ka ti a tichuan kei pawh phai lamah Ka fahte kiangah hahchawl turin ka haw thla ve leh ta. Tunah chuan ka fanu pawh nula puitling tak a lo ni ve tawh a, ngaihzawng a neih thu min lo hrilh ve a. Inthlahrung tak leh kimki tak chungin min hrilh a, E Bawihi, a hun ve tawh alawm. A pawi reng reng lo marawh chu fimkhur la ka ti a. Tichuan chu a bialpa chu an hotel a an thawhpui rawn thawk thar Mizo ve tho a lo ni a, amah assistant manager a nih mah zawk chu. Ka lo hmelhriat ve ang chu inah te rawn hruai la ka ti a, tichuan inah pawh rawn hruai ve in a hming Zomuanpuia a ni a, a hmel pawh a tha pangaiin a pumrua te pawh lian ve pangai tak a ni a, tichuan kan kawm chiang a, belh chian dawl tak tur niin ka hria a, tichuan ka fanu hnenah pawh chuan engkim mai chu ka remtihpui thu te kan hrilh a, tichuan ni pawh chu an inngaizawng chho zelin ka fapa pawh doctor tak tak ni turin a thawk chho ve ta. Kerawh chu ka rawngbawlna ka chhunzawm chho zel a, Mizoram dung leh vangah chhim leh hmar chhak leh thlangah rawngbawlin kan kal a, hmun hrang hrangah camping te crusade te kan neiin India ram chhungah pawh kan kal ta nual mai. Kum hnih lo ral leh chuan ka fanu te pawh innei turin palai hmel te kan hmu ve ta. Chutia ka fanu in pasal an nei dawn takah chuan ka fanu chuan nu rawngbawlna lam hi chawlhsan tawh mai la tha lo maw? A ni lo chuan Bawia amah a kan thla thlam a ngai dawn si a a ti a. Tichuan kan nufa ho kan han inrawn khawm leh a, rawngbawlna thlah chawlhsan mai chu kei pawh chuan tha in ka hria a. Ka Deputy Speaker chu Speaker nihna ka hlan chhawng a, tichuan ka fanu pawh tha takin pasal kan neih tir a, Aizawlah pasal a nei a, tichuan a pi leh pu te a pa te ho te pawh an rawn kal ve a. Chutia Aizawlah uin pasal a neih takah chuan ka fapa pawhin Aizawlah thawhna tur ka duh, Aizawl lama thawhna tur ka ngaihven dawn a ti ve ta, a u nen hian unau pahnih chauh an ni bawk si a, inngai leh inthlahlel inngaihtuah em em inkawm ngaih bawk si an ni a. Tichuan Vairam lamah ka fapa pawh kum khat chuang zen zawn an thawh a, experience te an neih tawh hnuah chuan Mizoram lama private hospital lama thawk turin ani pawh chance a hmu ta hlauh mai a. Tichuan Mizoram lamah keini pawh Vairam lam atangin kan kir chho va, in te flat te kan lei ve a, tah chuan kan nufa in keini pawh kan khawsa ve leh ta. Hman deuhah kha chuan Mizoram lama kir leh te, Mizoram lama hun rei tak hman te han awm te hi chakna leh thlakhlelhna hi ka nei ngai lo. A chhan chu khang nun hlui, ṭahna, rilru natna, lungngaihna, rilru hrehawmna te khan min um zui ṭhin vang leh khang kha ka hriat chhuah ṭhin vang a ni. Mahse tunah chuan ka fate theih tawp chhuahin ka enkawl a, anni pawh Pathian zarah lo puitling ve tain ka hlimna leh ka lawmna ti famkimtu min ti hahdamtu te an lo ni ve thei ta a, tunah chuan ngaihngam leh thlamuang takin Mizoram lamah keipawh ka inbeng belin keini pawh kan khawsa chho ve ta. Tunah chuan Biakkima pawh ka camping kan camping ah ngei mai a lut a piang thar kha A lo tha ve zel a, pavalai te pawh inhmang ve chho tawh tih te tih te kan han hre ve leh zel a. Tichuan ka fate pawh an pa pa nen chuan tunah chuan inbe pawpin inbe nel chho ve leh tawhin pa te nana na chu kha leh chen kha inhmu lo mah se chutianga Mizoram lamah te kan han awm ve takah chuan anni pawn an nel chhawm ve leh ta mai a. Ka fapa phei chuan a pa chu a ngaihtuah em em mai. Hi inah te hian zanah te hian min sawipui thin a, nu i nun hlui chu nun hlui lo ni se, Nudinsangi pawh tiang khan a lo boral tawh bawk si a, chuvangin nu, tunah hi chuan inhuatna te, khatiang mihring thinlunga khakna zungzam awm thin zawng zawng ang kha nang pawh reh tir tum tawh la kha leh chen rawngbawl te ni lo kal ve tawh bawk si nen. Pathianin i damna tur, i thinlung damna tur kawng a hawn sak che ni te hian ka hria a khangah te khan tiin ka fapa pawh hian a thiam ang ang hian min sawipui ve thin a. Ni e tunah chuan kei pawh ka lung a dam ta khawp mai, bakah Biakkima pawh ti hian a lo piang thar chho ta bawk si nen. Zan khat chu ka fapa Puia bulah chuan zanriah kan ei dun laiin ka fapa chuan, Nu, Ka ka pa hi chawi ah te hi koh ko ve ila a ti a. Aw rawn kal remchang i hriat te chuan i duh leh ko ve la. A chulam ai mah chuan tunlai chu ka ngaihtuahna awm chu i uin pasal min neih san tawh sia fanu ka neih leh thuai a ngai a, nupui neih lampang zai te pawh hi rel ve tawh la, ngaihzawng lah hi i nei nge nei lo lah hi ka hre mang si lo. Ka fapa chuan nei ve e nu, kan damdawi ina thawk Nurse nen tunlai chu kan inbe tha ve deuh a, mahse kan la chiang chiah lo a, kan chian hunah ka hmuh tir dawn che nia, lungngai reng reng suh, fanu hmel tha deuh fel deuh ka neihsak dawn che lawm, a ti a, nui var var a, ka fapa bulah chuan chutiang hi lo ni lo ang a, fanu tuvu deuh mai, mo tuvu deuh mai hi ka nei thut mai ang a, a nu hi min zah lo em em mai ang a ka ti chu ka fapa chuan enge tuvu tih chu enge awmzia tiin a chaw ei lai chu nui a, a. I la hrethiam ve mai ang thu vu tih chu nakinah ka ti a, tichuan kan ti tih chhunzawm zel a, a kham hnu thleng chuan nu eng nge tuvu kha han sawi fiah teh ka hrethiam lo nia, tinzawn deuh chu ka nei a, mahse dik che em ka hre lo tiin a nui zui ka erawh chuan nakinah ka la hrilh fiah ve dawn che nia. Engpawh ni sela nupui tuvu deuh nei lo tur khan han inbuatsaih phawt mai la, tichuan i nu hian mo tuvu fanu tuvu ka nei lo ang a, kan hringnun a hahdam a ni mai. Ka ti chu ka fapa chuan E nu, ka hrethiam e, ka hrethiam e a ti a. Kan chaw i kham chu kan nufa chuan kan nui dun ta bawk bawk a. Awle ka ti zawng kha tuvu lo te story kan ngaihthlak theih chu lo ni ve leh ta a. Min lo ngaithla tu te ngaihnawm in lo ti leh eng emaw. In zavai chungah min lo ngaihthlak sak tu te thinlung leh tih tak zetin lawmthu ka rawn sawi a. Story dang nen rawn come back leh thuai ka lo tum dawn nia aw. Hun hman nuam vek ule.